Kristian Thalai Pawl Ramthar Veng Branch chuan Mizo thu leh hla lama kan neih hlut te kawm ni se tiin kum inchhung hianin kan rel a. Chumi hmalakna kal zelah chuanin tunhnai hianin Pathianin a hman em em Upa Lalnunpuia hrahsel chu kan tawngtai chhanna a rawn ta a, kan lawm em em mai a, a hmasain ka pu chibai le. Chibai le. Khawngaihin inchhungkaw chanchin te, i hnathawhna te, i eizawnna te maw, khami i lawina kohhran te maw eng emaw tul dang i ti piang min han hrilh hmasa ta che. Aw, keini hi Luangmualah kan awm a, kohhranah chuan Luangmual Vengthlang kan ni a, tichuan fapa pathum ka nei a kan nu te nen tah chuan kan Luangmual Vengthlangah chuan kan cheng mek a ni. Hnathawhna lamah hi chuan Government Mizo High School Aizawlah zirtir hna ka tho ve mek bawk a. Aw, awle a lawmawm e. I thusawina hrang hrangah hian Pathian rawngbawlna i dah pawimawh zia hi kan lo hre thin a ni. Chulaiah chuanin Speaker sawmhlawh tak mai ni a, tin thenkhat chuan Speaker tuna khami piah lampang khan motivational speaker te pawh an ti kher mai thei a, thenkhat chuan infiam mi nihna zawnah te pawh tiang khanin an hre viau che a, thenkhat chuanin fak hla phuahtu i nihna lamah te pawh an hria che a, tin hla hril phuahtu i nihna te pawh kan hria a, tin zirtirtu i ni bawk a. Councillor hna i thawk reng bawk a, Kohhran upa i ni bawk a, a dang pawh tam taka awm kan ring a. Chung zawng zawng chu full time a rawngbawlna neitu angah te pawh kan ngai che a ni, full time a rawngbawltu angah kan ngai che a ni. Chumi zawnah chuan engtiang nge hun hi i hman thin tih lai kha min han hrilh hmasa ta che, a tam viau a kha kha. Darkar 24 a indaih lo theih tep ve maw? Nia kan thiam ang tawk tawkin. I khatiang hla phuah nan te, lehkhabu ziah nan te, mi han kawm nan te, tin thu hrila inbuatsaih nan te. Pathian khawngaihna zarah nupui fanau ka nei fan mai em mai a. Hemi ka tih theihna tur hian i lang lo lamah hian thawk nasa lutuk a ni. Chu chuan min tanpui nasa a, tian vawiin thlengin zirtirna thawh nen tin chu a hminga kohhran committee lo nih phei chuan committee dang dang te lo awm ve a, tah chuan A kan theih ang angin kan han ti chho ve a, amaherawhchu mut tlem chang chu a awm ve fo mai. Aw, chutiang angah chuanin han zawh bel lawk duh che kan neih chu. Chak, khatiang eng emaw thu va sawi tawrh a kha thil harsa ni miah lo, amaherawhchu Chhum hmin kha ngai thin a ni. Thlarau ina engtin nge niang a pawl theih, a tih nun theih ni pawhin a phen a inbuatsaihna nasa lutuk kha tuna i sawi ang khan a ngai dawn ta a ni. Chulaiah chuanin pawimawh ka ti em em chu lehkhabu chhiar kha a ni ta a ni. Chulai takah chuan engtiangin nge lehkhabu chhiar a ni emaw Bible emaw thil dang kha engtik hunah te nge tih lai vela kha i hun hman dan tak lai takah kha lehkhabu chhiar chungchang bikah nei chu min han hrilh leh lawk thei ang. Lehkhabu e min hlat vak lo maw? A chan chu ka hmuh theih theih te. Tin lehkhabu lei pawh hi ka huai ve deuh in ka hria a, mi chu kan tluk miah lo ang a, tah chuan ka mamawh tur ang han lei mai te. Ka hun awl angah chuan lehkhabu hi ka chhiar nasa, hei inkhel te pawh kan han kal ta tournament te pawh. Tournament lo lai khan kil khatah te lehkhabu ka lo chhiar leh ang a, hei ka inkhel loh lai khan maw? Khatiang zawng khan a nih chiah lo pawn hemi phone atang ten emaw thu tha khatiang chi kha ka hun awl ang angah chuan tin high school ka kal lai pawn i hemi lehkhabu ka ziah tak tak hma pawh hian ka chhiar ve zauh zauh thin a maw hemi YMA library hmang tangkai pawl zingah te hian ka tel ve a tah chuan Delhi kan kal pawn ka la hriat reng chu 87 kumah pawl riat kan nih khan I kei chu GK bu te khatiang rel eng ani kan chuan chung zawng khan a chungah hian ka mu a lehkhabu a ka chhiar nasa in ka hria maw tia ka ngaihtuah let leh hnu hian ka lo tui ve thin a ni engkim u tiang te ka rilru ang thin. Reading habits i nei tha hle tihna a nih chu tawh. Chu chuanin tun hnai tea Pathianin a hman leh theih em em na chhan che pawh hi a nia kan ngai deuh hlek a, a ni ang tawh chu chu. A ni pakhat thei ka ring maw? A chan chu thu sawi dawn ila. Zan in chu ka hriat lo hlir ka sawi kan la ti ngai lo ni chu kan hriat nu bak hi thu sawi theih lo ni. Chuvang chuan heta data a awm hnem kha ngai ta. Chumi chu tunah pawh hian nia kan sawi thenkhat hi hmana kan lo hriat tawh te kan theihnghilh tawh hriat chhuah leh te a lo awm thin a. Chu chuan lehkhabu chhiar chuan eng emaw chen chu min pui thui khawp in ka hria maw. A dik ang chu chu. Tin, eizawnna lamah pawh ni se. I pu V Hall-a zirtirtu hmasa Mizo tena kan hriat lar em em a ni ta. Tin, i pa pawh zirtirtu a nia, tin nang zirtirtu i rawn ti chho ta a ni. Chumi kawngah chuanin thil han zawh daih duh che kan neih chu Kohhran chhung lam kha dah that hmasa ta ila zirtirtu, Kohhranah pawh zirtirtu, upa i nih hma te pawn zirtirtu tam ang Sunday School ah te pawh. Mahse kha lampang kha chu thuhranah dah ta ilo, Kohhran pawn lama zirtirtu hna i thawhna hi Chhungkaw chawmna a nia, eizawnna a ni bawk ta a ni. Chulaiah chuanin kan zawh duhte chu Pathian rawngbawlna ngai chunga thawh tur niin i ngai em zirtirtu hna hi? E, ka ngai. Eizawnna hi ka thusawi a pawh a ni thin a, eizawnna hi Pathian rawngbawlna nana hman tur a ni. Hi ka ngaihdan pawh a ni, tin ka pa min hrilh dan pawh a ni a. Matric kan pass tir khan ka pa hi primary school head a nia, a ai kal hi kan chak thin a hrisel lo a, school kal kawngah te hian vawi thum te a chawl thin ni chu, peptika bur hi keng a, chutiang a nih vang chuan pa hi kan chhawk ang che kan tih pawh chawhpawlh school a ni lo a ti thin ni, khatiang khan school kha eizawnna Pathian rawngbawlna tak tak a ngai thin a ni a, ka pa khan khatiang zawng khan min hrilh thin, tin tun eng emaw hnu atang phei hi chuan Ni hriat tham chiah loh hian missionary title te hi ka inpe deuh a maw? A chhan chu ka hnathawhna hmun hi ka mission field a ni. Chuvangin theih tawkin ka ti tur a ni. Mi thenkhat pawh hian hei rawng in bawl ve nasa sia i pension a theih tawka i rawng bawl in chak ang a te an ti a maw? Mahse kei chuan ai ka ti a. A chhan chu tah khan rawng ka bawl reng alawm. Pathian ni zan kan zo chiah a school ah rawng bawl turin ka lut leh thin. Chutah chu chuan nun a ti nuam a hei school kal nin te awm lo a, khalai kha keimah bikah chuan kan hnathawhna kan eizawnna hi Pathian rawngbawlna amaherawh chu hei mi thenkhatin work is worship an tih chu ka pawm lo a, worship tur chu Pathian chauh a ni, work is witness a ni ka ti thin keimah chuan maw chuvangin worship tur chu Lalpa chiah hi kan worship ang. Thenkhat chuan e ka hna hi kan hei kan Pathian rawngbawlna a nia tia kha kha worship ang lek lek hian an dah thin a kha chu ka ui deuh a Pathian hi worship tur a ni a mahse Pathian ringtute hian work is witness Pathian mi kan nihna kan hnathawhna hmun a lang a tah chuan Pathian rawng kan va bawl ang tih laiah hi keimah chuan ka ngaihdan a nia amaherawh chu mihring famkim lo ka nia tluk loh hlir chu ka nei ang a keimah thinlungah chuan Hun engemaw lai khan Synod pawn min ruai se, tuna ka zirtir tho hi Synod in hlawh min pe se, Evangelist teacher min ti dawn. A hlawh petu dan vang chauh ni. Chuvang chuan Pathian rawngbawlna anih chuan missionary a ni ve tho lo mawle tih rilru deuh lek hi chu maw na lo te hian ka inpe ve a nih chu. Chu chu zirtirtu i nihna zawnah khan tin pa te atangin zirtirna in dawng tha em em a, chu chu Tuna inthlir dana kha mi tam tak hianin an ngaihdan a ni ngem chu ka hre miah lo a, marawh chu ropui ka ti a. Chulaiah chuanin han zawh chian belh han zawh belh chak che kan neih chu eizawnna lo nih chuan tin nichin kan sawi ang khan Kohhranah khawtlangah thil dangah buai em em rawngbawl lai tul a, a hmasa berah dah tui ni bawk a. Chungah chuanin Hna thulh thak mai a, han ei eng nge ni, rawngbawlna lam han kal te emaw, khami kha rawngbawlna vek anga ngai si ngai a nih chuanin hna thulh thak a helaia thenkhat ina eng nge ni lungchhang a chantir kan tih ang deuh hlek khan rawng kan bawl alawm tia license va inpe va inthiam deuh ang khan awm thin a ni tih tih ah te pawh kan hre thin a, social media te pawh kan hria. Hemi chungchangah hianin eng nge i ngaihdan nangmah hi chuanin entir nan Chu rawngbâwl tui nia khami laiah khanin a pawimawh zia rawngbâwl nai ngaih zia kan hmu bawk ta. Kohhran committee zawng zawng hi sorkar chawlh an ko vek kher lo mai thei a, a nih loh leh kohhran thil tih zawng zawng kha sorkar chawlh a ni vek dawn lo a ni. Chu lai chuan engtiang nge i insiam rem, eng chinah nge ri kha kan kham ang tih lai kha i ngaihdan ka hre chak. Nia ngaihdan hrang hrang a awm thei ang a, keimah bikah chuan ka eizawnna hi ka ngai pawimawh khawp a, Pathian khawngaihna zarah hei Rawngbawlna pawh hian school ti buai lo thei ang ber. Saiha te pawh kan kal a, Champhai te pawh kan kal a, i Vairengte te pawh. Pathian hi zan dar 12 leh minute khat thawh tan a nih chiah hian kan tlan thin i. Vawiin thlengin Pathian khawngaihna zarah rawngbawlna avangin school ka la tlai loin ka hria. Chu chu ka van nei em em a ni. Ka kawng a chhe thei a. Ka tlai deuh chuan school ah ka tlang a, canteen ah chaw ka ei a, khatiang khan ka a chhan chu Pathian ni zanah tha deuh pawh va sawi ila tukah ka hnathawhna ka tlai leh tho si kha chuan a tha tawk lo ta a ni. Chuvangin Pathian zarah rawngbawlna avangin ka la tlai lo deuh te chuan kan hre ve a maw? Amaherawhchu hei last period emaw han neih tawh lo a, pute phalna ah. Thawh tan zan tura han chhuah hma zauh te chu vawi thum vawi li te chu ka nei ve te in ka hria maw. Chumi lo ah chuan sorkar hna kha chu kan sawi khan hnathawhna hmun a ni. Amah erawh chu leave lak ngei ngei ngaihna ang awm ve a ka hriat chu hei tunah pawh Presbytery te a ni dawn a. Upa chu zir tawp nia hming an lam ngei ngei. Khang te kha chu loh theih loh keimah pawh ka inthiam ve a ni. An kum khata thil vawi khat thleng ang kha a nih avangin. Khang ang chiah a in tih palh ah chuan pu te kan nei fel a, khang kha min hrethiam khawp mai a. Chumi nih loh chuan hei a kar tluan ang te chuan ih revival speaker tha tak tak kan nei a, a kar tluan a lo ti thei ang kha chu khang kha chu keimah chuan ka va tipui ve chiah lo. Amaherawh chu chawlh lai chuan ka kal ve ngei ngei thung ta a, school kal loh lai te maw khang ang chi tin zan chauh duh te kan lo awm a, emaw zirtawp zan atana inrinni Pathian thleng tiang chiah te chuan kan kal ve nawk nawk a maw? Khalaia zirna chawlh han ngai viau tur ang hi chuan tunah chuan kan la kal rih lo deuh a ni. Aw, a pawimawh khawp mai. Rawngbawlna a ngaih pawimawh tluk zetin Hetah eizawnna lamah khanin a hnufual chuang miah lo a, theihtawp a chhuah chu chu Pathian pawn a hria aniang tawh helai i tumna hla tak kha Mary Kay company maw miah lo te kha a ropui in ka hria. Mary Kay company na Mary Kay company a tih tir a a thusawi an sawi hian ka nun a drive khawp a i min khalh khawp mai a ani khan i company kan inthar dawn a theihtawk in i thawk dawn nia aw tih lam kha sawi dawn maw an tia thil pathum a sawi a company thar kan din a Mary Kay hian ka lo lawm cheu a chuvangin in nun a ngaih pawimawh ber tura ka duh pathum ka hrilh dawn cheu chu chu pakhatna chuan in nunah Lalpa dah pawimawh ber ang cheu a dawt leh in chhungkua a dawt leh i hna chu chu in dah dawn e tiin a fui a ni. Chutah an sawi zia chuan min Lalpa a dah pawimawh bera a chhungkua hmangaih chuan a hna rinawm lo thei lo an ti a ni. Chu chuan hna kha hetah va dah hniam ni lovin Pathian a dah pawimawh a chhungkua a enkawl dawn chuan a hna rinawm ngai. Chu chuan khalai khan eng emaw han intawh chang te chu awm ang. Chumi a nih loh chuan Pathian chhungkua eizawnna kan tih chuan eizawnna khan a rinawm lo thei lo tiang zawng hian a sawi thin a. Kha khan keimah pawh hi Eng emaw chen chu min khalin ka hria. A pawimawh khawp mai chu chu i kan i thusawi pakhatah khan thusawi i recitation ah khan a ni zawk ang chu kan lo ngaithla chutah chuanin kan thlarau mina te hian kan nitin hna thleng mawlh teh se tih kha tel a ni kha kha tuna i sawi chiah kha a niin ka hria a kan thlarau mina te hianin Tam tak chu kan eizawnna hi thleng lo deuh em maw ni aw tih theih tur hi chu ania, kan ram kan khawtlang dam loh zia ngaihtuah hi chuanin khalaiah khanin ringtute kan tan nasa ta ngai khawp mai tin amah Pu Nunpuia ngei pawh hianin hmun dangah te pawh a sawi na chuanin hemi chanchin tha hriltu hna thawh chungchang te pawh kha sawi nasa thin a, chu chu thlirtuten kan lo hre tawh thovin kan ring a, chungah te pawh chuan kan ramah vaiin rawn hnan rawn thawk a. Kan baptisma te chu kan chhantir mah chu ringtu nghet, ringtu puitling hi kan chher maw em em mai teng te pawh hi keimahni ah ei tura tam loh vang te pawh hi a ni ve thei a nga te rawh chu lai vel te chu A tak a nunpui lam hi hmasawn chu kan ngai khawp mai a. Zai pawh ka thusawi na biakina kan biakina kan nun hi in lamah hmang ila chu A nuam ngawt ang tumah ka inghau ngai si lo a, biakinn ah chuan maw khatiang khan kan hnathawhna hmunah pawh khan biakinn ang in ngai thei la chuan kan ram hi chu hma sawn ang automatic in maw. A dik khawp mai chu chu. Tichuan zirtirtui nihna zawn atangin la ti zel ang aw. Thil pakhat han zawh leh second pawh chu chem ni lo, silai ni lo, thiamna hmangin ram i zoh teh ang u. Intodelh hi laipui aina kahna a tih kha i hria a, nangmahna recitation a i siam a kha maw? Tah chuanin thiamna pawh ram hnuk a ni titu i ni. A pawimawh zei hre chiang khawp mai zirna thiamna kha. Chulaiah chuan kan zawh duh che chu helai hianin zirlaite tan bik ni ta se, zirlaite tana rinawm chu an zirlaiah te khan lo ni ta a ni. Tin, chutih rual chiah chuan KTP in hmang tir ten lo ni ta thenkhat chuanin tikhanin chanvo ten rawn pe a, Pathian rawng Kohhran rawngbawlna lamah te pawh tikhan helai tak hi kan siam fel thei em lo thin ta a ni. Chu chu i ngaihdan ka zawt duh che a, zirlai te tan hian zirna hi an phak ang tawk, zir zir pah a an phak ang tawk rawngbawlna hi engchen a kalpui tur nge aniang tih lai hi i zirlai te i fuih dana kha kan hre chak deuh a nih chu. Nia tawh, ngaihdan a hrang viau thei ang a, Keimah chuan wheel of life an tih hi ka ngai pawimawh ni chu maw. Wheel of life kan nun hi bial taka kal tur chuan Mizo society ah kan awm avangin education a pawimawh a, spirituality a pawimawh a, tin fun hlim a pawimawh a, tin fitness a pawimawh a, family a pawimawh bawk a, tin social chumi paruka chu bial taka kal tir hian mihring nun hi a famkim thin i tih hi keimah ngaihtuahna chuan a awm thin a ni chu maw. Entir nan eng ang pawn thlarau mi ila ka socialize loh chuan awmzia awm chuang lo. Tin eng pawn lehkha thiam ila ka pian thar lo kohhran ka inman loh chuan hremhmun sarep ka ni chauh thei. Tin eng ang pawn thlarau mi ila mi rel reng ila eng nge ni keimah ka emaw inchhungah khan tirh theih chuang lo ila, tangkai chuang lo ila, family kan ngaihthah leh si chuan chumi wheel of life a chu Mizo hian kan mamawh ka ti a. Tah chuan hei tun Paris Olympic a Gabby Thomas gold pawh pathum la nu America maw tlan chak US hmeichhia zingah chuan a la tlan chak ber dawt tun in tih nu kha ka ngaihsan riau na a awm a. Chu chu Harvard University a BA a tichuan MA zo leh a. Chu tichuan chumi lehkha thiam tung chuan gold medal pathum a la thei a. Tichuan amah kha a thlarau mi bawk a. Tunah phei chuan Texas ah an sawi danin hemi insurance nei ve lo ho tan free service a let lo a in la celeb lo reng a ni chu maw. Tah khan hna thawk leh daih tawh. A nun kha a wheel of life a kha. Thenkhat chuan a lehkha ka zir dawn a thil dang ka ti thei lo emaw kei chu kohhranah ka inhma thil dang ka ti thei lo tih hi keimah chuan ka ui deuh a nih chuan chuvangin i Pathian leh ram tana tan kan tum a nih chuan kan mu tlem tur a ni. I kan inkhawm anga fiam fiamthuin ka ti KTP pawh i inkhawm zawh hian haw rawh u i coffee in inkhawm a in ti ti lei lei a rei deuh in meng a i I inkhawm zawh chuan haw la lehkha zir rawh. Chuvangin time management. Tunlai pawh chuan mind management hi pawi leh chuan kan mind kan manage chuan maw tunlai pawh tih theih a tam lutuk a ni. Keini chu tih theih neih tlem hi kan tum lutuk a ni chu maw. Chumi anih chuan a kal kawp thei ka tia kei chuan. Amah erawh chu min exam lai te, research te, zir bing te anih chuan kan hrethiam ang. Ram tan vek alawm. Khalai kha chuan I inhmang anga chuti chuan i awm vek tur ni tih va insawisak theih chu niin ka hre lo a. Khang ang bika thil tih bik te kan nei nih chuan KTP hruaite te pawh hriat thiam tur. E, lo ram mu rawh, kan lo tawngtai sak ang che kan ti anga. Khati zawng khan kei chu a kal theih ka ring a ni. Tute pawh tumi chumi fa ni vanga inhmang ngei ngei tur tih lam pawh kha i ka ti vek chuang lo nih chu. An kan hun tawn a zirin kan inkhung bin hung te awm ang. Chumi a nih loh chuan Socialize tur a ni a, vantlang kan ngai pawimawh ang a, chhiat ni that ni ah pawh sawhchiar ei zawh chiah haw te in hmel tha khawp a, a tlaivar phei chu hmel tha leh zual te ka ti thin a, khatiang deuh lek khan socialize zel a khatiang ang kan tih theih chuan a in tih buai loh theih dan zawng ila, mu tlem ila chu chuan Pathian leh ram tan kan hlut theih ka ring leh zual ni chu maw. A pawimawh khawp mai chu lai te chu. A dawt leh a zawh ka tum deuh rauh a kha a rawn sawi tlang nghal a lawmawm ka tia khami wheel of life te tih ang chi te kha tangkai kan tum tur a ni tangkai tam kan tum tur a ni tih kha pawimawh kan dam chhung tawi te ah hian maw i kan multi purpose tur a ni tih hi ka rilru awm thin ni thil pakhat chiah thiam ai chuan thiam chu tangkai si chu kha kha pawimawh tlat a ni chu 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 chumi tur chuan a sawi ang khan time management a kha A rawn sawi a khak lai te kha pawimawh ka tia. Tin, KTP te pawh khi KTP rual kan nia zir tur kan neih chu inkhawm bana haw mai a kha pawimawh lutuk. Inkhawm chhung hi rei lo lutuk a nih takah chuan. Mahse, chumi chuanin kan zirna min ti chhe tlat a kan ngaih thin chhan chu khawtlangah pawh ni se Kan zirna nena kal kawp thei lo kan ngaih thin chhan chu a dawt chiah. A follow up na kha thil dang kha tam thin vang kha ni deuh hmel a tiraw? Nia tiraw, a behbawm ah kha kan inhmang ral nasa deuh lek a maw? A behbawm chu lai taka chu rawngbawlna tluantling, tluangbawlna tak tak ni tawh si lo piah lampanga kha a nuam chin a kha kan kal nasat vang kha a ni hmel a, pawimawh ka ti khawp mai chu chu. Tichuanin kan zawh leh duh chu. Che chu hla phuahtu i nihna zawn atangin tlem a zawng han hrut chho leh ta ila, i hla phuah thin i ni satliah tawh lo va, i hla phuah thiam tiin tunah hian kan hre mek che a ni. A nihna takah chuanin chawimawina pawi dawng nasa viau mai a, i patlawm tak ngaitlawm i nia, i sawi hreh kan ring deuh a kan sawi sak ang a, chu chu Song of the Year Lalte Award. tih te 2016 ah te khan a lo dawng a, tin Album of the Year kha dawng bawk a chumi kum chuanin tin Best Album tih te Songwriter of the Year tih te kha ih Mizo Rimawi Award tih te kha lo la a ni. Chutiang chuanin tun hnai te ah pawh hianin khatiang ang kha ih thawm te kan han hre bawk a. Chutiang chu a ni tawh a, tin conference hla bu ah te pawh hian a hla hi a chuang nuam ta, engzat nge kha tunah tak hian ka pu. Tunah hian tak hi chuan pahnih a chuang a maw? Pahnih chuang a, a hma mi nen khan. A khan pali chuang a, Sangni sawm atang khan a chuang ve tan a maw? A hla ang zawk hian engzat nge ka lo ngaihtuah chiah lo a. Aw, chu. Chutiang vela chu a ni ta, kum khata pakhat hla pakhat luh pawh harsat zia kha a hriat chiang puitu kan ni tlangin kan ring a, amarawh chu Pathianin a chawimawi a hmang a, a hla te hetiang khanin ih Pathian fak nan min an hmang nasa em em a, tin chumi piah lamah chuan inawih tleih nan te min an hman piah lam dam nan a lo hman hmang an awm tih thu te kan han hria a, chu chu a ropui em em laia chu a ni ta a ni. Tah chuanin. Thil dang daih kan zawh pan hma chein hla hi engzat nge i phuah tawh tih hi i chhinchhiah em? Engzat nge nia? Ka chhinchhiah chiah lo a, za 20 vel thleng kha chu ka chhiar hman a maw? Mahse tiang kan ti bek bek reng a, tunah pawh hian album daih hi ka nei ve a Pathian zarah. Mahse thusawi leh thil ziah ngai char char ho hian hei a mood a awm thei lo a, tin aah Han buaipui hman tur hian ka awm rih lo a maw? E tih chhuah te chu ka chak leh viau a, a zat tak han sawi vak tur chuan ka sawi mai thei lo deuh. Chulai za 20 chuangah chuan thluk nei vek nge hla hrilh kan tih poetry lampang te hi a tel em? Ai a thluk nei, poetry hi chu a hranin a awm. E chu za 20 a nia, chuti tih chuan tuna kan hriat Hemi enge ni social media youtube tih vel te zaithiam te dan sak sak piah lampangah hian enge maw zat chu la kawl tha tih kha chiang ta te rawh. Tuna kan hmuh hi chu tlem te tak tak a la nia. Chu chu a lawmawm hle mai. Tin, la phuah talent hi nei ve hrim hrim in i inhria em tih laia kha. Ka hre lem lo. Tin, solfai ka thiam lem lo a maw? Uaime base kan tih ang vel bak hi ka thiam vawk lo a. Mahsela ka zai thiam bawk si lo a, solfa ka thiam bawk si lo, music ka thiam bawk si lo a, Pathian hian hla hi a hmang sia, chuan Lalpa a thu tal hi ka lo tum ve teng a, i rawngbâwl hi ka châk ve bawk sia hei min khawngaih ila a thu tal te ka lo ti ve teng a ka tia, chumi ka ṭawngṭaina chu Lalpan a hre ve aniang ka tia maw? Tiang tuna pawh i la phuah thiam tih lek lek te khan min han sawi a. A ka thiam chuang miah lo ni chu. Mahse tian an ni ve a, he guitar te ka fate sawi dan takah ṭhing dup bit bak hi thiam lo an ti maw? Mi ka va tih pawh hian hei ka va pek dawn a keimah zai hi ka pe ngam lo ni. Tetea hemi Harhna ropui vela a satu pa te te hi ka han sak tir phawt ah chuan mi kha en turin kan pe chauh thin ni chu maw? Ka a chhan chu ka zai thiam lo va, a nalh lo a ka zahpui thin a. Khatiang khan keimah chuan hla phuah thiam hi chu ka ni lovin ka hria mahse Pathian khawngaihna zawk hian ih hei nge ni kan sawi kan lo availability kha kan duh ve na te kan lo tih ve na kha min lo hriatpui a, a duh kha mawla rawn sawm ve a ni. Aw. Chu chu ni berin ka hria vawiin thleng pawh hian mi hian mi ang kawm chiang dawn tak tak se kawm vak tlak hi ka awm chuang lo nih chu. A ni tak chu. A ni leh hei Mizo hla phuah hmasa te zingah entir nan Patea kan tih te chuanin hla phuah dawn hian Eng emaw inspiration kha a lo amah khan a lo thleng thin a ni. Eng emaw zel chu ni tih chu dik chiah lo mai thei a, marawh chu a rilru ah a chang chuan a rum ngal ngal a ten tia. Tah chuanin daiah te amah khan kal hrang a tichuanin ih tikhanin hla kha a va phuah mai a, a rawn lang zung zung mai a ni. Ten ti ni khatiang ang kha hla phuah tu hmasa te zingah an lo awm a. Khatiang deuh hlek khan hla phuahna hmun bik emaw, hla phuahna hun bik emaw, eng emaw deuh a khai nei em? Tingah chu ka nei hran lo maw? A variety khawp mai ka hla phuah dan hi. Tun an sawi a hei Lalpa min pek an han tih ang tur taka rei lo te chhung han ziah zawh te pawh hi ka nei ve a ni. Hei UML a buain pakhat a chunga Zopuii tih te pawh hi ram leh hnam humhalhna hla te pawh hi nilai zan ka inkhawm hman ngang lo a. An inkhawm hlan khan ka lo phuah zo vek a ni. Khatiang anga rei lo te a ka han dawn ve maw? Kan ngaihtuahna piah lam deuh nia nge maw tih tura han dawn a ziah chhuah mai te pawh hi a awm a ni. Chutih laiin kar khat te maw kan han khal a, kan han zawh mai te a awm a. Tin, thenkhat chu tawngtaina nena kan han ber Lalpa kan dil a, harna ropui te pawh a dil a ka dil chhuah te ka ti ve deuh a maw? Khang ka dil a kan dil chhuah min pek te pawh kha an awm a. Tin, awm khauh nek a ka nek khi a awm bawk a ni. Chuan chu rilru a awm chauh ni chuan a tlem dawn lutuk a. Tin love song sawiin min pawl an ti ngai lo an phuah mai. Chuvang chuan ka ti ve tawp tur a ni tih ang chi supply a tam loh kha mi nen chuan supply kha a tam thei dawn lo. Chuvangin mi sermon ka ngaihthlak a mi sermon a ka ngaihthlak a uat hnih khat lek lo lang han pum tak ang chi te. Tikhan a then chu a thla thla han rial ang chi a nu ka ngaihtuahna lo luh belh leh ang te kha ka nei thin a. Khang khan keimah chuan aah chi hrang hrangin a ni. Pakhat kan sawi duh chu rau lo deuh pakhat kan sawi lawk ang a. I Rabboni tih i pensi sak thin kha. Kha kha ka phuah chhan i rau lo reuh lutuk a ni chu. Kanana Kanana kha kan awm laiin Aizawl Kanana zaithiam group khan awm a Rabboni group an nia. Kawng heng ho hming hian an sak tur hla kan phuah teh ang ka ti ka ziah mai mai te pawh an ti ta ila maw ka ziah mai mai kha a ni mahse thluk kan insiam a zaithiam hian sa Pathian khan a hmang em em si a ni mite pawh an lo dam phah pawn si pawh in mi hrilh a maw tin kei ngei pawh hian Ka phuah hnu khan keimah zawkin min ei a nih chu. Vawikhat chu Grace ah dam lo deuhin ka awm a, kan sir lawkah hian hnute cancer an paih hi a awm a, a ngaithla nasa lutuk a ni, ka phuah tih pawh ka hre bik chuang miah lo a ni pawh khan tikhan tui deuh a ngaithla. Nikhat ka dam lo chauhin a. Ka a play lai ka ngaihthlak khan Pathian min khawih thar nasa. Rabboni kan damna kan engkim ka lo mamawh ber che lawm Lalpa keimah zawk hian tih kha maw tan mi khawih ka mit tla zawih zawih ka phuah tirh chuan mi tana khatia tih mai mai tur ni. Mahse Pathian in a lo hman chuan keimah ngei pawh min hneh let em em mai a. Kan damna kan engkim ka au hei ka rilru hi ka a au mawlh mawlh a tah chuan keimah khan hahchawlhna ka zu nei thei. Khatiang ang khan a then chu awm khauh nei ka kan nek te, a hnuah a hman tak te, thenkhat erawh chu e hei chu a ka ti zung zung mai, Pathian min pek tih loh theih loh a ni hei nge chu han tih tur te pawh kha a awm ve a ni. Tikhan mi sermon kan ngaihthlak khang kal khawm vel kha keimah chuan a ni deuh nuk mai. Aw a ni tak chu Rabboni Hla te kha chu kan hre tlang vekin ka ring a, ih a phuah dan chungchang te pawh kha kan hre ta a, ih a sawi ang khanin a ti nungtu kha amah chu ni tawh lo a ni tih kha chu chiang a ni tawh chuvang chuanin ih tute chungah pawh ni se a Thenkhat chuan hla kan phuah dawn a lar lo ang te kan han ti nghal ringawt a maw a tha lo ang te kan han ti nghal ringawt a kan tih loh phah thin ti tawp ila a ti nungtun a tih nun duh chuan a tha ei ni mai. Thenkhat nung ngei ngei tur video pawh hei uluk lutuk a kan tih mahse kan beisei pha miah lo te pawh hi awm leh tho. Chuvangin availability Pathian tan hian ti tawp ila a lar leh lar loh kha a pawimawh lai ber ni lo. Lar vak lo pawh hi Kan ei feedback ka han dawn leh chu chuan min khawih lutuk an lo ti. Ram pum huapin min an hre miah lo. Mahse tute nuna maw chuan hna lo thawk daih tho. Chuvangin Lalpa tana kan thawh hrim hrim hian Pathian thu hi chu thil ti thei lovin a chho dawn lo. Chuvangin a tan leh a puala thil kan tih hi chuan malsawmna ama tan hian a keng tel a ni tih lai hi ka rilru a awm ve thin ang maw. Thiam lo chunga kan tih leh thinna pawh chu chu a ni ber mai. Pathian a lo ropui a tur an lo tangkai pui leh theih hlauh takin tiang ngaihtuahna atang khan kan siam ve thin. Hla chu hei thenkhat phei chuanin English lamah te pawh nia kan ngaihhlut ber ber te hi chu lungngaihna lam hla a ni chawk a ni tih te pawh an awm a ni khatiang khanin chu chu tuna kan han ngaihthlak ang a chiah teng te pawh khanin Eng emaw, keimahni inbun ruahna mai anga lo lang te pawh kha Pathianin a lo hman chuan keimahni tawrh tawn ang lo tawng ve tan kha chuanin hla tha lo tling a khatiang khanin a pawimawh khawp mai. Tuna a sawiah khan availability tih laia kha phawrh mai, ke pen pui mai, huaihsen taka pho chhuah mai tih laia kha ih Hmununpui atang kan zir chhuah tur tha tak aniin ka hria. Eng emaw laia kan lo thup ve ṭit ṭet te kha ih phawrh mai tih laia kha pawimawh tain ka hria a, chu chu Pathian tana kan hlan phawt chuanin a tinungtu kha hna thawk mai thei a, hna thawk lo thei bawk a, kha kha chu a tinungtu thu thu ah khan a innghat tihna kha a ni ta ber a nih chu. Tichuanin. A hla ah hian thil hmuh thin ka nei chu chu ka zawt chak em em a, chu chu science mi nihna hi ka hmu tlat hi ka ti thin a ni. Zirtir, science zirtirtu i ni lo ti ta ila a mak ka ti ka ring mi hian maw. Chu chu eng emaw ti lai pawh khan Mizo subject a la alawm an ti a, a ni lovang a ti a. Chu chu kan lo inhnial deuh a ni, a chhan chu i hla ah hianin chu chu ka hmu thinin ka hria ka ti a. Maruati sakah khanin Ka Pathian aia ropui an awm lo, ka Pathian aia thil ti thei an awm lo, lei leh van a lal awm chhun a ni tih ang chi te. Kha mi chin a kha chu science mi ni lem lo pawhin an sawi thei a te han ti ila. Chuanin i eng nge ni kha mi a dawt chiah a rawn kal ang chi te engte kha ropui lai chu ni thin ta a ni. Entir nan i engkim siam a engkim neitu a ni tih te engte kha science mi ni chunga Phuah atan khan science thurin hi a kal deuh si lo maw le aw tih te hi ka rilru chuan a awm ang lo e chu chu nangma thil pahnih science chu Pathian ropuina tur engkim siamtu a ni tih te universe chungchang te galaxy kan thil hrang hrang hla phuah si khan a tawpah chuan i rawn vuakna leh i rawn tlip mawi chu Pathian khan a ni ta zel si ni. Khalai taka kha kan hriat chak laia chu science thurin hi engtiangin nge kha thil a kalh ni min hria em emaw a nih loh leh i rawngbawlna Pathian avanga khang thil ang chi a tengte kha engtin nge khalai kha kan sawi fel ang i rilru ah hian enge lan dan tak tih kha. Keimah thlir nai chuan science te philosophy te bible te hi a kal kawp thui em em a ni. Mahse philosophy chuan logic an zirtir thin a, science te pawn. Keini chu faith a ni a. A in an lohna chu a tlangpuiin chung science zirtirna te philosophy chu khawvel a tawp. Faith chu khawvel piah lam a tel a ni. Chuvangin Bible hi chu a chungnung zawk a ni tih hi ka ngaihdan a ni. Tin, thil siamah pawh science zirtirna leh Bible zirtirna chu a inhmu lo. Bible ah chuan science ah chuan kan zirtir ang, zirtir tur a nih avangin amaherawh chu a chungnung zawk leh a hriat chianah chu Pathian awmzia te ai sawi teuh kha chak awm khawp mai maw? Thil siamah a inpuanna ropui zia te maw? Khalai khan keimah chuan a in Kan zirtirna chuan zirtir loh theih loh a awm a, theory of evolution te, natural selection tih te leh thil dang tam tak pawh a awm ang a, entirnan heredity chungchangah te pawh. Mahsela chung zawng zawngah chuan Pathian thu hi a rin tlak zawk, a rinawm zawk. A thil siam zirtute chauh kan ni ta science chu aw. A siamtu zawk kha chu a rinawm zawk ang tih kha a pawm awmin ka hria maw. Keini chu a thil siam kha kan la zir chauh a, tin a zirtute pawh a thil siam kha kan la ni ta. Chuan keimah chuan Pathian tui chu ka dah sang khawp mai a. Chu chuan Bible te a science leh philosophy hi ka paih chuang miah lo. Philosophy tunlai chu hei relative theory tih te thil chi hrang hrang Pathian thu nena inmel deuh deuh maw a sawi chak khi ka ngah lutuk a ni. Entirna nula hmeltha deuh kan lo hmu ta an bula kan thu chuan hreawm deuh pawh nu rei deuh kan thu thei. A chan chu a hmelthatna khan min relate ta a ni. Khatiang ang khan hei relativity theory science a kan tih te nen thil chi hrang hrang hei sawi kawp chak a tan ho zia te tam ber chuan tak tak chuan a tang ho nasa lutuk a ni. An zir chhuak nasa a tah chuan Pathian ropui zia kha lo lang zel ta. Chuvangin thil kan hmuh dan hi pawimawh lutuk a ni. Fiamthuiin ka ti thin a, i kan ngaihtuah kan ngaihtuah vang kan han en a, Davida te chuan arsi piah khan hmu a ni. Pathian ropui zia kha Maruati hla pawh a awm ang a, a tirah pawh maw tah khan i van kan han en ta kan en hian hmuh in ang hi kan hmuh in ang lo ni. Kan en a in ang reng. Davida chuan Psalm 15 chuan Pathian thil siam ropui zia Pathian ropui zia hmu. Chuan a ler deuh ho chuan chhar loh thlapui an ten lungleng leh daih. Nula senior tawh zan zum chuan tul te uar lo an ti leh daih. Kan hmuh in ang reng sia hian kan ngaihtuah na a in ang lo em em mai a ni. Tah chuan keimah bikah chuan science te hi ropui ka ti a, philosophy pawh ropui ka ti. Mahse Pathian erawh chu ka rina chu a nghing ve ngai lo. Khawvelin tuna pawn a sawi thin a maw? A sawitute zawk hi nghing leh hmasa zawk kan ni thin a. Tah khan keimah chuan nia science leh Pathian thu a kal kawp nasa khawpin ka ring a tin thil siam chungchang te pawh a lang nual ve thinin ka ring. A chhan chu kan nunpui ber leh kan zir ber khan min influence tawn lo thei lo a maw? Chu chu a nih ka ring a, science hemi khawvel thil siam chung sangah hian chu chuanin science lama i tuina hianin kha. Enge ni Pathian thui tuina kha a va chawm chak zawk em maw tih hi ka ngaihtuah dan chu ni ta maw. Ka hmang nasa ka thusawi hian science background in a ngaithla thin thenkhat pawh an ti maw. I thusawi atangin science background in nei tih a chiang a ni an ti thin ni. Chu chu Pathian ropui zia hai lan nan hian science hi a lo tha lutuk a ni. Pathian ei an nem nghet a tun hnaiah pawh Nova lawng Nova lawng chungchang te hi a inhre vek tho ang a keini khan an chhiar thar ve a ni mai a. Nova lawng kha a dung tawng sawh zathum a vang tawng sawmnga a san zawng tawng sawmthum tih te kha. Tunlai science thiamna khan en ta tah chuan science thiamna ah lawng siam dan tha berah an sawi chu a ratio khan six is to one is to 0.6 ratio a ni. Chu chiah chu Nova lawng ratio a ni. Pathian kha a lo va han fing awm tih hi ka ngaihtuah chhuak thin a ni. Chu khawvel mite hmuh chhuah atang khan Pathian ropui zia no no hriat a ni miah lo Pathianin a siam dan tur a hriat. Chu chu tuipui leh lian khat tiang ni sawmli leh zawmsawm li thlipui leh ruahpuiin a nem a chhiat theih lohna chu ih eng nge ni a size tha ber tur kha Lalpawn a lo hrilh a nih chu. Khatiang zawng khan Pathian ropui zia hi science hmang hian kei chu sawi chhuahin nuam ka ti a. Hei Korea ramah te pawh khan an en nasa a ni tikhan thlawh eng nge ni lawng hrang hrang kha maw khatah khan Nova lawng chiah kha a size a pil vel a tui fawn te khan siam ta dang chu pil thin chuan Nova lawng size te kha Lalpai a van tha tak kan ti hei Pathian rin hi mi ti nuam thin a khami science hmang khan maw. Chu chu a ngaihnawm khawp mai kha kha han sawi zawm zel pawh chak khawp mai kha mi science lai vel kha maw i nang pawhin sawi nuam i tiin ka hria i tui khawp mai a chu chu i zirlai te pawh hianin science i zirtir tawh ho hianin an sawi a ni tui zia tin thil hei hla thenkhat kan en a chungah te pawh chuan comment hi ka chhiar hrat a ni chungah pawh chuan Science tui zia bawkin lo sawi leh thin a kha kha i mi pawh hian an lo hmu chiangin ka hria chu chu ropui ka ti khawp mai a, i eizawnna pawh i tui hle bawk a ni a tira kan sawi kha chiang reng a ni, i tit mai mai lo tih kha chiang a, helai hianin kha hla ah tho khan han lut leh ta ila van te khian i ropui zia an lantir leilung leh tui finriat i ta a ni tih te kha ropui lutuk ta ni chu kan sawi science chungchang atang te pawn tin chu zawng zawng aia chhep fuh A thu ah hian he helai thu kher kher hi engtin nge maw i hman thiam leh ka tih lai tak chu dawt chiah kha khawvel finna hi a hnial thin mahse tih kha a mawi hi ka ti tawp thei lo ni kha tlar vang khan vawi engzai ka ngaihtuah chhuah ka ngaihthlak chhuang aw hi ka ti thin a nih chu maw chu chu a hla tuna kan kawm hma daih che a rawn chhuah tirh khan a nih chu Maruati kan thiannu a nia. Ih a hla hi kan ngaithla nasa a, mahse helai kher kher hi chu comment ah te pawh khan ka rawn ziak nghe nghe a, engaiah nge miin a do te an tia tiang khanin mahse hnial tih tawngkam te mai kha a mawi hi ka ti lutuk a, kha kha engtiang a ngaihtuah chhuak ngei ni, a ngaihnawm ka ti bawk sia, khalai te kha i rilru hi ka hre chak lutuk a chu chu min sawi tur a awm khalai velah khan. Ka hre lo khatiang zawng tak chuan maw. I mahse hei Pathian awm ring hlel te ring chiah lo te an rawn leng ve thin a, tin harsatna avanga Lalpa pawh hi a ei lo aniang a han tih te maw tah chuan khang ang ho kha ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a hei Pathian awm a ring chiah lo te te pawh an han hnial thin a, mahse thil siamah hian Pathian hi a in reveal thin in ka hria a ni chu. Hetiang Tui phone lak loh kha vang rawh u a ti tawp tawp mai. A siamtu tan lo chuan tuna eng nge ni Pathian awm ring lo te emaw scientist ho hian vang rawh u tih se an vang ve dawn lo reng reng a. Chu chuan Pathian rin hi chu a tak nature ah pawh hian Pathian hi a inpuang nasa lutuk a. Chu chu han hnial deuh thin mahse la han awih lo thin mahse ka rin a chu a hning ngai lo chu nih hi maw. A ringhlel tute zawk hi kan nghing a, kan sawisel mai thin zawk a ni awm ang e. Tiang kha ka rilru a lo awm dan chu ni mai ang aw. A nih tak chu. Khalai te kha ngaihnawm a, mi tam tak pawn an sawi a nia kha, khalai tlar te a kha keimah chauh pawh hi ka lo ni miah lo tih kha ka hria maw. Philosophy hian a hnial ve nasa bawk sia maw. Ni e, chulai taka chu nia chu. Hnial tham a ni ve hrim hrim a maw. Pathian hi chu ropui lutuk a. Hemi mihring hriatna atanga hriatfiah kan tum chuan maw kan buai dawn tho tho. Rinna te pawh hi rinfiah kan tumna lamah hian kan buai lutuk a. Mahse a rin tlakna kan hmuh chinah hian rinna hi a nghah ngam thung a ni. Chumi nih loh chuan Pathian hi kan hriat tawk lek Pathian ni se chu a ropui dawn lo lutuk. Chuan kan hrefiah lo hi a Pathianna zawk a ni. Hrefiah lo chunga kan ring hi faith a ni. Hrefiah vek ila faith a ngai tawh hle aniang. Chu tak chu Pathian pawhin a ngaisang ka ti ang aw. Hrefiah lo chung chunga kan ring hi Thawma pawh tih kha a nak a ka zen phawt loh chuan an ti ang aw. Mahse Pathian khan e hmu lo a ringtu nih nga thaw le a ti daih. Chuvangin Pathian rinna hi chu a ring ve lo tan chuan hei hriat thiam kha har dawn lutuk a ni maw. Keini kan ngaih ropui ber hi an tan chuan a hnial khan ber tur kha ni ve tho tho mai maw. Chu chu a dik ang a pawimawh khawp mai chu laia chu. Tin science mi a ni a rawngbawltu a ni bawk a. Ih kan hriatna chu chu i thu leh hla a lo ni ta a ni. Mi chin a kan sawi khan speaker te kawng hrang hrangin ti hianin Pathianin hmang che a, a pho chhuak nasa em em che a. A tira i hriat ngai hei chu ka tih tur pawh a ni lo anga a tihna lam in tihna lamah thleng pawh tunah hianin a hmang cheuhin kan ring a. Ih chutiang chuanin Hmarawh chu kan pen daih duh chu literature lam a ni ta nen. I thlir dan ka zawt dawn che a, literature hi Pathian rawngbâwl nan tunah hian hmang mek a, engtiang taka hmanraw tangkai leh ropui nge a nih theih nangmah atang hianin? Dik chiah tawh, literature chu Pathian hian a hmang nasa, Bible pawh literature oral chu ni se a bo then emaw a tin a chi ri viau tawh ang. Pathian hian literature hi a hmang tangkai lutuk a, chuvangin kan ramah pawhin a la tangkai rengin ka ring a, chutah chuan mi pakhat lo nih ve duhna kha keimah hian ka nei a, an sawi tak ang khan heng thu kan han ziah te, hla kan han phuah hi Pathian khan a lo hmang tangkai em em mai a. Taksa dam phah te, thlarau lama dam phah te, in awk lum tur thulh ta te, depression dam te an awm a. Hei a man a to ni literature hi ka ti thin ni chu maw. Khang kha lo dah chhuak lo ila tunge hria. Chuvain khalaia ziak a lo awm te, sakka a lo awm khan Pathian khan a rawn hmang a ni. Ziak ringawt ila dah chhuak lo ila a hmang dawn miah lo. Chuvangin literature hi chu a pui khawp mai ka ti a. Keimah ah bikah hian literature a Ka nge ka tui dan tak te pawh hi i ka tui hma ve deuh mai theiin ka hria maw. Mahse mi angin ka thiam miah lo a, ka van neihna chu ka mawl hi niin ka hria. A chhan chu min an a tha lo ang, ka thiam lo ang an tia an ziah leh tak loh hi kei chu ah mi nawlpui ziah chhiar thei chuan ka ti thiam hi ka ti tlat zel a kha khan kha te kan mi drive ve thin a maw. Chulai chu Literature Sub-Committee veng ting branch sinin kan nei deuh vek ta. Chulaiah chuan thenkhat chuanin Literature chu kan tel vel tur a ni lo, kan thiam lo te kan ti mai thin a, mahse a huap zau zia kha kan ngaihtuah lo vang ni khan ka hriat chu chu. Literature hi kan eng lo lo, kei chu hei oral literature te maw nui te pawh hi literature a nia ka ti thin. I hei kan han inmelh ringawt te pawh hi literature, tah khan kan inmelh atangin lawm hla lo pian thin. Khang zawng zawng kha kan tel vek, ka thiam lo tih pawh hi literature kan tel vek. Tin, literature te hla te hi tu emaw bik phuah tur emaw pek bik riau turah kan ngai thin. A ni chuang lo. Kar leh chu chuan thusawi dawn a tia ka inbuatsaih ang mai hian a tih ve theih reng. Keimah hei literature night vela min sawm pawh hian kei chu a technical lam ai chuan a awl zia hi ka sawi thin. A tih theih zia te, tin ka bul tanna a ka chet chhiat theih zia te, Changni Parua ka lehkhabu phei kha chu Mizorama lehkhabu hralh theih loh ber a ni ang ka ti a maw? An duh lo reng reng. Poetry bu. Aw poetry bu ka ngaih ril vang tih a nia, a hming te kha min an lam thiam lo ka lo tih uluk. Kei lai chuan ideology hei het atanga kan ngaihtuahna ril vawn tlat ka ti pui hi ka ti lutuk a mahse min an lo lam thiam mang reng reng lo a ka hralh te a lo leng kan pe a kan ngah chu in tih bo kan pe leng cheu kan ti a kan ngah lutuk a ni kan se tah khan kei hi ka thu leh hlai min tut ang tan man ti lo a nih hi ti la chu ka boral ang mahse a vui khat na lo Min an duh ngawt thuam hle nen. Tin, ka dam chhungah Pathianin keimah thu a dah hi mi duh leh duh lo ni lo, pho chhuah hi ka hna a ni. A that leh that lo ni lo. Pathianin ngaihtuahna mi pek hi ka ti chhuak ve hrim hrim dawn. Ka mi buk chu chawi belh huam sa ka tih sa kha ni hrim hrim min hlawk nan an chi a kei chu chawi belh pawi ti lo. A chhan chu khawvelah vawikhat ka dam dawn. Ka ngaihtuahna hi khawvelin a hriat ve ngai. Ka keimah kaw chhunga thil awm hi a that leh that lo lam ino Lalpan min pek ve hi chhiar thei a awm angai. Tih kha mi khan keimah chu min khalh kal nasa a nih chu maw. Tiang kan ti kan ti pawhin tlem pawn thiam kan ni lo. Mahse ka sawi tak ang khan e mi intellectual circle ho chuan chhiar tur that tak an nei ang khang chu kan ziak phah lovang. Mahse Pathian hian mi nawlpui a siam hnem ber. Keimah ang chi hi. Chung ho tan chuan a chhiar ve theih tho ang tih ngaihtuahna khan mi ti kal ami kan la ti ve zel kha a ni ber mai ang aw. A ti mi kha awm pawh a ni chuang lo. Tin, kei chu ti mi lo deuh lehkha ziah te hi a chhiar nuam ka ti maw. Hei bung rem rum te hi i a ngaih hei kan ngaihtuahna kha a siam zawk a ni chu. Tia sentence tluang mawi deuh ai chuan maw i bung deuh te tlem te te Kha khan kan ngaihtuahna kha kai tho thin. Hei painting ah pawh tu maw lem nalh deuh ai chuan engtin emaw inthai kuak a, eng nge maw lehkha te kan ngaihtuah kan ngaihtuah mai ni. Chuan literature ah pawh hian awmzia neih loh aniang an tih tur te keimahni ngaihtuahna zawk hi a kai chhuak thin. Chuvangin engmah hi nep a awm lo. Kan ti thei vek. Tin, vawi khat kan tih nan hit tum nghal tur ni lo. Mizo chu hit kan tum ringawt zel a i hria em? A lar lo ang a. A lar lo ang a. Tin, min an duh lo ang a. A zahthlak ang a kan ti a. Pu Vanneitluang thusawi kha ka hre reng thin. Min chhuah sak ve duh nge em? A ti a. A rawn ziak ve phawt la a ti a. A i duh tak, min tih sak tak tak dawn em? A ti a. A rawn la kan en te pawh kan en ve ang a. A chungte chu a ti a. An i chiang lo mi dawn chuang i i chutiang chu i ti lo mi ti a rawn ti phawt rawh ani chuan ka ziak leh lo mai ang a ziah pawh la ziak lo tihna a ni a ti a ni chu chuvangin kan tih hma atangin kan hlawhchham thin kan ziak phawt anga kan hlawhchham ang zirna pawh maw engamah hma hlawhchham nghal tunah pawh BM tam lutuk exam tur tam tir a exam ngam reng reng lo fail pha lo. Kan tam a ni. Lehkha ziak, lehkhabu ziak pawh ziak pha lo kan tam lutuk. Kan ziak phawt ang, kan ti zel ang. Chuvangin tum kan nei nih chuan kan seh tur a ni. Tin keimah bikah chuan ka ngaihsan te ang nih hi ka tum thin ni chu. Ka ngaihsan te kawng hi ka zawh thin. I. Inkhelah te, lehkhabu ziak te ka ngaisang, hla phuah thiam te ka ngaisang. Hla pawh khan an kir zawk ta ila. I ka tet lai atang hian KTP General Conference ah hian ka hla hi chuang ve se aw tih ngaihtuahna hi ka nei tawh. An chuang chu ka ngaihtuahna atanga kum engzai ka lang. Ka lawm dan tur chuan ngaihtuah lo maw? Lalpan a lo hria nih hi ka duhna kha. Ka tet te atanga ka duhna kha. Chuan keimah bikah chuan ka ngaihsan te ang kawng hi pha lo mai la ka zawh lui ve ngar ngar mai ni. Chuvangin lehkhabu ah pawh book of the year a ni dawn em dawn lo em kha ka buai lo. Ka ngaihsan te kalkawng ah khan ka kal ve tawp zel a maw. Hla phei chu i phuah nghal viau niin kan hria pawl li ni lai in tiraw. Class four velah kha phuah ve vak a maw. Love song deuh vek kha nia ka hriat hetia ka ngaihtuahna chuan maw hmangaihna te kha ania mahse pakhat chiah ka hriat reng erawh chu. Kawnpui Mar venga Kohhran Zaipawl Conductor Pu Lalthanzau a ka ngaihsanna hla ka phuah. Chu chu ka la hre reng. A thunah Lalthanzau tih vel te pawh tel ni chu maw. Chu chu ka hriat reng deuh. Chun ta bak chu love song deuh vek niin ka hria. Chu laia chu kan zawn zui zauh cheng a hei Kohhran huang chhung thil tih mah ni sela love song hi Khami bakah han tun hnu hianin han thai chhin emaw tih chhuah lem loh te hi nei em? Ka nei. Ka nei em aw. Tin love song hi hei pa lungleng ve lam type ka nih vang hian phuaila chu ka phuah thiam viau hi maw tih ka ti thin ni. Hei hla pahnih ka nei em aw. Kan sawi ve hrim hrim ang a. Pakhat chu bel lei tih a nia. Hei hlum kan sawh thin kha. Eng kan sawk a hlum sai hlum te thil chi hrang hrang milem te kan siam thin. Ka kha Ka phuah a bel lei chu mahse a sexy deuh a ni khami ka han hei a nangni ang Mizo mithiam ho chuan zir ula hmuh chhuahin ngah dawn lutuk an si han an mipa ngai chuan sai lah kha lah khan an hrethiam lo mai thei chu chu sexy deuh mai kha hlum a nih avang khan maw ang vel kha a nia chu chu ka phuah pakhat leh chu ka imagination Aizawl bazar ah ka fate ka nupui te kan kal laiin hmana ka bialnu hlui nen kan inhmu leh a, trek leh chui lai vel inbiak rem tawh si lo lai vel bawr ka hmang hei a video tur te khan ngaihawm si keini fate nen kan lo awm tawh si vel kha hei a tir tak chuan hei eng nge ni serial ang tur deuh hlek hian love story ah chutah a hla tur tiang deuh hlek ka phuah nia mahse keimah hi chuan Pakhat a kal ka duh vangin kha lam kha ka ti chhuak ta lo a maw? Ti chhuak ta lo a. Mahse i ziak hrim hrim chu a la hnu dawn ni chu. Chu chu nichin a i sawi ang khanin thil dah hnem hrim hrim a kha pawimawh em em ta. Hei Kaphleia te pawn dam rei nan sawi a, nang pawh ni kuat zauh tawh ka hria a, khatiang khanin kan tih leh kan sawi apiang Pathian leh kan ram tan ni se tih hi a dik hi ka ti lutuk, Pathian leh kan ram tan tia miin a nun a khalh kal tlat chu a sual thei lo reng reng tawh. Ka lehkhabu thar turah hian maw pawmin Kaphleia au rawl tih ka poetry book hi tunlai chu poetry book heng heta recitation hrang hrang lo phuah sawi tawh te leh a thar ho hi a buin siam ve teng a ka tia tunen ka buatsaih ve mek a maw chutah pawh chuan kap leh au rawl tih hi a rawn awm dawn a maw kap leh chu ka ngai sang lutuk a maw chu chu i thu leh tah hian ka hmu thin a keini pawh kan ni tho hei Reverend Vialluai a hran leh te pawh hi an ngai sang lutuk. Tuk a, a chhan chu Shillong kan awm lai te pawhin a tawngtaina hla te pawh hmang thin a maw? Hna thil rawngin kan tla bo mai dawn em ni han tih ang chi chuan a ropui alawm he he pa he kap hlei hi chu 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 ih kha kha keini pawh hian ka sawi thin a nia zirtirna ting teng school ah hetah kan university lamah te pawh kan zirlai te ka sawi pui em em thin a Pathian leh kan ram tan tih hi a dik hi ka ti lutuk a maw chu chu Chuvang chuanin khang thil a kha nang pawh hian Nizan pawh ka ka zu sawi tho ni maw? Nizanah pawh ka zu sawi chu vision mumal deuh nei rawh tih te tin Pathian thil siam reng reng hi Pathianin thil a siam reng reng hi mahni tana a siam pakhat man awm lo. Pangpar a awm a, pangpar hi midang tan a par maw? Valentine's Day a kan hmangaih ber kan pek tur atan te khan a lo par a, thlai an lo rah a, an ran ei ngai lo. Thing hnim tha tak tak te hi boruak an ti chhuak, an oxygen tih chhuah an hip let ngai lo. Mi dang tan vek lui a luang a, hniam zawng zelin a luang let ngai lo, nungcha tan. Chuan Pathian in a thil siam reng rengin mahni tana a siam awm lo. Nang leh kei pawh hi Pathian leh kan ram tan. Tih ka rilru hian a lian em em mai a ni. Khami YMA General Conference a registration sawi pawh khan a tawp berah khan keimah bul tan rawh. Ti khan a tawp a, chuan mi zawm tur ni loin kan tih tur, kan dai tur. Pathian leh kan ram tana theih tawk. Mi thenkhat hi chu ngaihzawng tha deuh neih ringawtin ai an vision nih chu nupui tha deuh neih tih te, hna tha deuh neih tih te. Khami piah khan hna tha ka thawh chuan midang tan ka tangkai hnem dawn. Chu ngaihtuahna chu kan thlen tir a ngai. Hna tha deuh neih ringawt kha ka nih lo. Chu chu chuan in tha deuh ka neih chuan kan inah chuan riangvai te, saltang te, rethei te an hahdam tur a ni. Chu in tha deuhah chuan. Chu zawkah chu kan vision tur, kan tan ni lovin midangin a malsawm nan chuan chu chu khawvela kan dam chuan a ni. Chutiang ngaihtuahna chuan tha laiin lehkha zir ila. Tunlai phei chu pakhat kan sawi kai lawk aw. Sawi kai rawh, sawi kai rawh. Inneih chungchangah hian milian leh milian ringawt hei same brain same background tih te maw same belief te kan ti anih chu an zanah pawh kan sawi hunah an sawi a a dik lo pawh ka ti lo mahse mi tha leh mi tha ringawt an inneih chuan tunge fahrah te lei rem rah ngai te in nei ang. Chung ho chuan ani an ni leh an ni ringawt an inneih chuan engtin nge ram kan siam ang? Chuvangin thalai mipa te u lehkha zir nasa ula Pathian thu ula khawngaih ngai khawngaih nupui nei rawh u. Chhungkaw duh ve lei rem rah cha kan tam lutuk chungte tan chuan maw malsawmna ni rawh u tih tur lai chu ka thupui nih chu. A ropui hle mai chu chu. Khatiang zawnga kan ram kan siam angai a lian leh lian kan innei a a lehkha thiam leh lehkha thiam ringawt kan inneih chuan heta mite engtin nge an awm ang? Ni e. Chung ho lei rem rah tir chu ram siamna tur a ni. Chuvangin ka tan ni loin mi dangin malsawmna an chan theihna turin lehkha zir nasa ro, chang rawh u, awm mai mai suh u tih kan tia hei ka chang ve thei lutuk ang aw. Chu chu thil pawimawh deuh mai a nia, i motivational speaker i nihna zawnah khan chu lampang chu kan hre nasa a, a tul pawh tul bawk a. I keimahni tan ringawt kan hun leh mi kan chhiar hian a nih takah chuan awmzia hi awm Nep khawp hian ka hre thin a. Mathusel te pawh maw kum zakua sawmruk pakua dam a maw Bible hian enge sawi a dam rei tih ni mai. Enge dam rei chu a hlut na a dam a a dam a dam a a dam a a thi ni ringawt mai ni. Chuan Isua chu kum 33 maw chauh leh a awm. Mihring a siam danglam nasa lutuk. Tirhkoh Paula'n mi a change nasa lutuk. Chuvang chuan nang kei kei hian kan dam chhung hian mi nun tam tak hnih danglam hi kan tum tur a ni. Chumi ni lo dam rei tum pawp aw tawngtai Lalpa tih a dam rei ringawt kha kan dam rei chhan tur nupui pawh ka lo sawi kai lutuk chu chian khan maw then chuan hei ah kan lak luh milin fa kan nei ang chu thing lutuk fangah te. Kan eizawnna mil in an ti. A dik thui ngawt ang ka ring. Mahse, man tukzing chu ka inthiarna ka ngaihtuah chhuah chu aw. Lalpa, kan ram kan tlem sia. Kristian ram a tam zel a ngai sia. Fa panga tal neih ka duh sia. Hna min lo ngaihtuah pui teh tih tur a ni. Pathian a hmasang chuan hna kan dil a. Chu tur chu Kristian ringtu chuan kan kalpui tur a ni. Kan chuvang chuan Lalpan min pek atang hna tam tak min pek loh pawh hi keimahni nawmsakna tawk vela kan dil nasa lutuk vangin eng eng aw tih te hi ka rilru a awm a nih chu. Lalpa i tan thawh ka tum nasa sia, i chi thlah Pathian ngaihsak din ka tum nasa sia, i chung ka chawm theihna tur chu min ngaihtuahpui ngai a ni aw tih lah Pathian hi auh ei a awl leh zual a ni maw tih te hi ka rilru a awm a maw mahni chu. Nula leh tlangval Christian thalai pawl te tan ngawt phei chuan chu chu thil pawimawh lutuk a nia. Ih kan insawi bang lutuk thei chiah tawh lo nge keini pawh marawh chu hei hi thil pawimawh deuh mai a nia. Ih eng nge ni chhungkaw din chungchang phei tunlai chuanin hna ka neih si lo eizawnna nghet nghet ka neih si lo a tih ringawt hi kan la buai Mizo Christian hi maw sumin min control lutuk. A hran pahin kan va ei ru lo ang. Mahse kan tehna zawng zawng hi sum Sum vek engtin nge nupui nei dawn pasal nei dawn hna hna Pathian lam a ni tawh lo ni chu sum hian kan nun hi a control em em a ni chu pasal nei dawn la ka intuak phawt ang i kha kha sum kha tha lo lam ni lo mahse Pathian hi kan dah lal lo em aw ka ti em aw kan nun hi a sum lutuk eng ei in tai rek hian maw mahnia hei thalai kei chu mi hi an rawn kal nasa thin a. A upa hei ka upa tawh sia ngaihzawng tleirawl deuh ka nia a nu ten eng ei thawh tih kha zawhna ania ka tling thei lo te ai an rilru khan depress phah thin chuvangin nu tam tak hian an fate pasal turin sum Pathian a ṭih em tih number one an dah lo tichuan an pasal tur te an nupui tur pawh eng nge thawh in nu mo chu eng nge a tih Ngatinge he thil hi number one ah chu chuan sum ngainatna a ni. Tunlaiin hei Presbyterian phei chuan sum chungchang kan zir mek. Hetah hian a pawimawh lutuk. Sum nei ringawt mai mo neih tum te, ih sorkar hnathawk lian ringawt mai mo neih tum te, a pasal eng nge ni mark pa neih tum te hi maw chu chuan chu bakah sum itna, sum umna chu a awm chuang a ni. Love of money a lo awm chu chu. Tih hi ka rilruah kei chu a awm ve tlat mai ni maw? Dik khawp mai chu chu. Kan tui hle mai kha mi lai te kha kan kalsan hlei thei lo ang tih ka hlau a, kan la chhunzawm ang a nakinah ih kan peng leh anga i hla ah hian hei mahni ah pawh hian mahni hla ah hian ngainat deuh bik hi hla phuahtute pawh hian an nei fo a ni. Chu chu chumi chu ka phuah mahni sela tih a hei a ruk taka kan chhuan tih chuan a mawi chiah lo mai thei a, amaherawh chu Pathianin keimahnia ni chin a i sawi ang khanin i thu a sawi let nana hman thin ang khan i hla ho ah hian khatiang kha i nei em tih ka hre chak. Keimah chuan ka nei chiah lo maw? A hun lai mil zel hian ka hla duh hi a inthlak ve a ni. Pakhat kha ka duh ngar ngar chuang lo a. Thil tawn a zir zel te pawh nia. Ka thil tawn a zir ten tin pakhat kan duh a, a kar leh chuan thil ka tawn a zir khan kha kha lo thar leh ang chi te a awm a ni. Tunah tak hi chuan ka la tihchhuah loh hi ka duh tlat thung a maw? Sanghnih 23 tawp lamah khan December leh Christmas leh kum thar inkar khan hun awl ka nei deuh a ni. Tah chuan e hla kan siam teh ang ka ti a, ka tawngtai te hla kha ka tah chuan chutah ka neih a chu ka duh riau riau a maw? A chhan chu 20 24 ni dawn a, Lalpa hian rawngbâwl tur hian min duh tawh lo ang tih ka hlau a ni. A chhan chu ka ngaisang sia, a chanchin sawi zel hi ka châk sia, mi ṭha mi inpen tam sia, lo chawl rawh a ti ang tih ka hlau lutuk a maw? Chuvang chuan Lalpa ka ngaihsan ber i ni sia, ka ngaih ropui ber i ni sia, Khawngaih takin i chhiahhlawh pakhatah min hmang ve rawh. Ka thinlung hian a chak em a ni. A la chhuak lo chu hla chu maw? Hei Pathian khan min duh tawh lo tih ka hlau ni chu. A chan chu ka lo ngaisang ve sia. Ka lai khan rawngbawlna min pe tawh lo tih kha ka hlau lutuk a, rawngbâwl ka dilna hla a ni ber mai. Ka ngaihsan ber ni se i chhiahhlawh pakhatah min hmang ve rawh. Ka thinlung hian a chak em a ni. Kha kha keimah chuan ka tunah hi chuan ka duh lutuk a, kan la ti chhuak chiah lo a maw? A nghahhlelh awm hle mai chu hla te pawh chu. Chumi bakah pawh chuanin hla tihchhuah mai thei a kha i nei i Aw ka nei nual a maw, album khat daih tur hi chu ka nei a maw. I hla tihchhuah dana hi volume deuh hian a kal a tawh Sanghi sawm te tih khan a kal chho zel a, chu chu volume khat kha album khat tiin a tluk kha ni deuh. Nia khatiang deuh khan i hla hla riat hla sawm tiang te kan han dah ve deuh a maw tiang khan a nia then a mimal a lo sa te pawh an awm tho a maw khang te khan a kinah chuan kan dah khawm ve leng a. A nghahhlelh awm khawp mai chu chu tih chhuah tep a nei a chu chu. Mahse chu tep han tih pawh chu ka duh ni chu rei a maw mahse thusawi tur a awm char char ta a ni Pathian khawngaihna a zarah maw sermon kha chu Pathian khan kha tin a rawn tla ngai si lo. Chumi lo a dawn thleng tura inbuatsaih ngar ngar. Chuta kan sawi kai lo chu rawngbâwl hi Pathian tui kan tuipuina ah a awlsam miah lo ni. Sermon khat dawng tur chuan inpek te, tawngtai te, lehkha chhiar te, amah nena relationship tha neih te kha a ngai a. Hei tin sermon han bo tlat tih awm ve a nih chu. Ka sawi teuh tawh sia han ti mai la mahse sawi tur awm vang tlat hi awm thin ni. Zing kan tho a zan inah enge ka sawi leh ang aw kan tia ka thinphu a ranna thin te pawh hi awm thin. Stress ka neih phah thin. Anxiety te ka kai lek lek em aw ka ti rawngbawlna avang hian maw. Mahse chuta ka ngaihtuah chu min khawvel thiamna tur atan te sual avang te anxiety depression a neih chuan ka ngaihsan ber Isua tan chuan Ka stress ve tur a ni. Ka tlan chhe lo vang. Ka routine a Isua a tel chuan ka ti leh thei mai ang hi kan tia. Tah chuan ka inhnem thin a ni chu maw. Chuvangin hei ka comfort zone ka chhuahsan loin engtinge rawngbawltu ka nih thei ang. Thenkhat chuan a kei chu rawngbawlna chanvo te hi ka duh lo min ruat lo la engmah mah fang nih ka duh ti hi Pathian in hmang khap lutuk a ni. Chuvangin Pathian rawngbâwl kan tum a nih chuan stress chu lo a tel ve tur a lo. Lalpa'n a ngaisang ngawt ang tih kan ti leh zawk a maw. Ka stress pui a nih chuan Lalpa hian a lawm ang tih zawng te hian keimah chuan ka inpump ve thin hi chu. Mahni pawh in motivate ve mawlh mawlh kha ngai ve ni chu maw chumi kawngah chuan chang rawh chang rawh tei ka intia keimah zawk hi maw ka induh khawp lo 24 hours hi a chang chu ka duh khawp lo ni maw a ai tam deuh hi ka duh ka ti thin min hla thar an neih te hian keimah kha pressure awm ve thin ma ti ngei i la ti ve lo tih hi hei keimah hi min hrilh thin hi chang rawh chang rawh kan tia ka duh ang hi ka pha lo thin maw chu chu nia Aww ka van tangkai lo tun a tangkai hi ka van duh ti ka ti keimah keimah ka in duh khawp lo thei lutuk ang aw mi te Pathian mi te tha deuh hlui hi ka duh a mahse ka thiam hi a tlin thin lo thei maw Pathian hmangaihna te thiam tawk a mi rilru hneh tawk a sawi te ka chak a Lalpa min la keimah zawk hi min la hneh tawk lo nia nga te ka ti maw. A ngaihnawm hle mai. Han kan bang thei lo ang tih hi hlauhawm zawk sia maw chulai chu engpawh ni se kha kha hla chungchang chu ni ta se la hla chungchang bakah khanin ah enge ni chanchin bu lamah pawh ni se tawn hriat a lo ngah em em mai a. Literature hi sawi ang khan ni chin a kan sawi ang khanin a tui a ni tih hi a hriat a ni. Hemi science atangin Mizo subject an lak tir a. Mahse chumi hma daih chuan chu Paul ni ni atangin hmun a lo tan tawh a, tichuanin Paul riat ni ni maw chanchinbu class chanchinbu kha inchhuak a ni rawh. Aw a ni vel ang kha kha. Kha kha a nia chu. Chuan Paul kua an nia tiang khanin kha lamah khan thu leh hla lamah khan lo kal ke lo pen hma em em vek a ni, college in kal lai te pawn a ni tho vat rawh tiang khanin. Tin zirlai Paul ah te pawh a inhmang nasa a. I chungteng te pawh chu tun hnua amah chhertu a ni ang tih hi ka ring em em a. Pawl-ah, zirlai pawl ni lo, khawtlangah pawh inhmang nasa a. Tin, lemchan pawh i ziak. Nia, tlem tlem chu. Tun hnu hian i chhunzawm lo a mi? Ka chhunzawm vak lo. KTP Kanana kan awm lai khan ka la ti zauh zauh a maw? Mahse kei chu ziak ai mah chuan maw? Ka ziah ai mah chuan tian ka ngaihtuah a, chuti chuan ti ro. Ka ti thin a, a chan chu ziak ang a nih chuan zawng thup thup an tum a maw? An mahni ir awm chhuak tur khan hei a gist kha ka pe ti khan ti khan khang kha keimah chuan ka uar a maw? Chuan a eng nge ni stage ah khan tawng sual a awm thei lo ta, amaherawh chu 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 tih chhuah tum tur a ni a, heti zawng hian tah hian i ti ang a tia a hmuh lam tur a va tihpui ang khan kha lawng a keimah chuan chanpui ve thin e. Chung vela chu an awm dawn chu chu laia chu. Poetry te pawh tunah pawh poetry kan ziak ta maw poetry bu hi kan naute keimah senso hian bu hnih ka siam pui tawh maw chuan school senso in nikum khan pakhat kan ti bawk a tikhan chu chu tuna high school zirlai hi an pui an pui no an lo thiam a zirtir nuam se maw tunah hian anmahni zir tur bik kha Hla leh hla hrilh phuah phung tih hi a bu te ka siam ni chu. Khat atanga ka zirtir ta tichuan khata an ziah kha a buin kan siam maw. Pakhat phei chu a thian pa thi kha a ziah a ngaih hla ka thian mang tha tih a ziak a. Tichuan a ziak a. January thla lehkhabu kan release a, April thla ah a ziak tupa chu thi leh. A chhungten kha lehkhabu an hmuh chu a tan literature khawvel ah alo kan lo siam sak der kha lo ni. An lawm ve lutuk a nih chu. Chuvang chuan hei kan naute hi chu keimah bikah chuan mi chu kan tluk miah lo ang a, amaherawhchu hemi in zirlaiah hian mark za a za in hmuh hi keimah chuan ka duh tawk lo. Hlai phuah chiah khan full mark. Aw. Thui ziah chiah in full mark. Tuna pawhin naupang pakhat a rawn pe tih sak tur ka nei maw? Hei senso ka tum reng che. Pawl sawm nih laiin lehkhabu kan tih chhuah ngai. Kan ti tikhan hei tunlai chuan a har tawh lo a. Tin keimahni hian press chhe te kan nei a, kan nu biak thiam chuan a tih theih mai khan ka ring ve deuh maw? Khatiang khan a tui te tih zirtirtu kan nih vangin zirtir chauh kha ka tih tur ni lo. Kumina pawh hei keipawh ka ziak ta. Tikhan zirtirtu chuan amah kha example a inset tur a ni. Tiang zawng kha keimah leh keimah pawh kan infuih a, hun ka nei lo chung chung hian tiang kan ti chho ve leh kha a ni maw? Paul Riat, High High School atanga bul lo tan theih chu thil ropui deuh a ni. Tunah hian University lamah pawh hianin khatiang kha kan ti thin a maw? Mahse, ka lo la phuah kha phuah ngai lo, ka thiam lo ti thlawt te hian awm ve tho mai bawk a maw University zirlaiah pawh hian. Mahse, a phuah dan kha kan hrilh ta tawh, Japanese haiku te khan hrilh ta tlar thum lek maw syllable 21 an lo thiam em a chan chu tunlaiin status tha deuh deuh an phuah thei reng alawm. Chu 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 Paul Riat atanga Paul sarih hetiang ang rual vel khanin high school zirlai vel khanin an lo tih chuan He lam atan pawh khan i lo pui em em dawn tih nan inrin tawkna in pe nasa dawn lutuk kha thil khan a bu a lo chhuah ngat phei chuan Awsawm zirlai ho Xavier College an nih ho kha High School kha kan nei a chung te pawh chu ka tih pui maw kei pawh khanin lockdown lai khan kan chhuah nuam an tih zia kha ka ngaihtuah mihring chu kan hming chuan na hi chu maw a hmuh un awm lo thei lo maw an hming te an kum te boral tai tih teng te pawh kha Thil hriat chhuah zawk ka neih leh chu kap hle tho kha ni leh ta ni. Kan dam rei leh rei loh te hi kum leh thla te hian a hrilh lo. Kan thil tih hian a hrilh ber zawk a ni tih kha. Kha a thil tih avang khan a chhungte tan mai pawh ni lovin kha a bu a kha mah ai dam rei daih tur kha lo hmu chhia. Chu thil tih chu hlu lutuk a chu chu pawimawh ta ni. Chu chu kan tawp theih thei thin lo. A dang kan kal leh ang. I khalai kha motivational Speaker i nihna zawnah hianin e chumi hmain lehkhabu kha kan kalsan hmain engzat nge i tihchhuah tawh kha khawngaihin. Tuna ka ziah ve tak hi chu a sep sel te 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 nen maw chuan 45 ang chuan ka han chhiar ve a chuan kuminah hian Synod hemi MSSU lam hian nakuma naupang chawhnu inkhawm kaihhruaina hi min ziah tir a, chu chu ka submit tawh a, nakuma zir turin kum tawp lam te chuan an ti chhuak ang em aw te chu ka ti a maw chhuah tlak an ngaih chuan chu chu a nia tin tih chhuah mai theih mahse ka khawih hman loh. Hemi LGBT chungchang te leh ka paper present tawh chungchang te khang research kan neih ve na te zuk leh huam Mizoram ah engzat nge cigarette lo lut engzat nge puitling engzat in nge zu tih vel te khami kan tih ve na hi tih chhuah mai theih thuak hi ka nei a maw mahse chu chu ka kalsan leh tunah hian form lamah ka lut leh rih a tikhan hei keimah pawh ka tikhan ka kal ka kal a. Kuminah tak hi chuan chu han tih chhuah bal chu ka nei lo a, a hming chuan Linga ang vel te chu a ni mai ang chu. A thahnem hle mai, buai tak kara chhuak vek a ni ang tih kha rin theih a, hun hman dana kha hma lampang khan kan hre tawh a, chuti chung chuanin lehkhabu 45 khawr pum chu I pek tak tak ni chu lai sawi a sawi ang kha punun pawian an sawi ang khan mut tlem a ngai ni tih kha pawimawh lutuk a ni tawh. Ka mit hi tha lo ta tura pawh hei mit luna migraine ka nei nasa a ni. Ka ziah tak tak lai hian ka mit in na lutuk thin maw tiang ka dep a mahse hei hi lawm ah determination chu te kan ti keimah leh keimah kha maw ka hmu lei thei tawh lo te ka type thin a ka tih loh chuan a chhuak dawn si lo a kan tia tikha tiang deuh khan maw mut Mi aia mut tlem ngei ngei chu ngai ni mai. Vek hrim hrim amah atang hian amah hi motivation hlang chu ni hrim hrim tawh a nih chu khami zawnah pawh khanin chu chu a ropui ka ti khawp mai. I buaipui lai a nei bawk a, tin a buaipui lai hi tun lai em em a sawi ang khanin lo chhuah hun kha nghahhlelh awm em em a, tin a lehkhabu hi mi tam takin an chhiar nasa a, mi ropui ni tih te phei kha chu i hralh pawh kal viauin ka hria a, tunah hian lei tur a awm tawh lovin ka hria. Nia, tia kalna atana i ka chhut belh tir zeuh zeuh a maw? Ka kawl chu ka kawl ve deuh reng a mahse hetia i sales return tur anga dawr a han dah lam hi ka ti vak tawh lo maw? Tia rawngbâwl kan kal a tha lai lo chhiar duh an awm hian keimah copy ho hi ka ti a, kha tak tuna ka ziah nun lam ka daru riau tih phei chu maw kan hralh thei lutuk a maw? Tawh kan nei lo leh tep tawh a, fiamthuin daru kan lo tam a ni hi ka ti a. Khatiang chi kha. Thalai lawm zawng tak kha khatiang zawng khanin lehkhabu pawh ziak nasa chu chu taimakna nen lo chuan tumruhna tih tak tak na nen lo chuan kha kha chhuak ngawt bik lo va ni. Chung lam tang hian engkim hi rawn kal bik lo va i tum a ngai chu chu ti nungtu a kha ni sin kan sawi khan awm mai thin zawk a ni tih amah hian a chiang em em a ni. Tin, motivational speaker a nihna zawnah te han ti ila amah hi intiam ka hre lo mahse chutiang chuan kan hmu mek che a, kan hliar mek che a ni tam tak chuanin Thu i sawi tan hma a, i kohhran ah i tan hma em em a, khawtlang ah in hmang hma a zirlai pawl ah sawi ang khan khatiang khan in tin tunah hian in thalai pawl ah home ah te school ah te tiraw tih khan in kawng hrang hrang in an sawm nasa tual chhung kohhran ah chu pawh thu hran ni ta se khalai ah khan in i tum eng zat vel nge a vai chuan chhiar a chu har tawng a i a vel tal in chhinchhiah na i nei em hei hi. I thu sawi tawh a hi khatiang ang tualchhung kohhran te nen pawh khan ni ta se i buatsaih tawh zawng zawng hi. Ka chhinchhiah lo a maw? Nikum chin kha ka chhinchhiah, nikum khan kohhran 87 ka ka kal hman a maw? Pathian ni chu 50 leh tih chauh a awm a, mahse Pathian ni leh thawhtan zan ang chi kha 87 ka kal a, chuan hmun hrang hranga ka thusawi hi 117 vel ni aw hmun vawi 170 vel chu chu eng lo ang kha khami mi tah te chuan vawi li te chu thu kan sawi mahse kha kha veng khat a kal angin maw chuan khang vel 170 vel chu ka sawi ve hmanin ka hria kumin hi Ni kum ang bawr a ni nge maw tam hret ang nge tlem hret ang aw ka hre lo maw. Tunah la kal mek se tawh. Tun kar pawhin naktuk zan chiah ka awl ta hei tin kal a la ni char char dawn ta ang deuh kha a ni ve a ni chu maw. Chu chu Zanina pawh hian i hetah eng nge ni Kohhran hmeichhe ho zingah hun a hman zawh hnuah ti hianin kan han kawm thei hram a ni a, hun hlu tak min pe a, chutiang vel chu kan dinhmun a nih chu. Tichuanin Chu laiah chuanin zawh chak zui che kan neih chu thalaite zingah pawh thu i sawi nasa a ni. Enge i sawi hnem ber tih laia kha tawi teiin. Nia, a ka sawi hi a in ang lo fo ma maw? Lampang nge ni ang? Motivation tihah pawh khanin tam thei nasa a ni kha laiah khanin i rilru a lian thin. Pathian hi motivator a ni hrim hrim a, chuvang chuan motivation lam hi keimah pawh ka uar a ni. I mihring hlut zia te, i tuna ka tih chhuah tur pawh i tluk pawn tho leh rawh tiang chi te maw? Khang ang kha Pathian Pathian zawk hi motivator ropui lutuk a nih vangin mi nun hlut zia te, tin thalai nih nawm zia te, tin taima tura theihna kan neih zia kha chu ka lehkhabu mi ropui a ni. Mi ropui nih dan tur kawng te, tin nupui pasal chungchang te, zuk leh hmuam chungchang te pawh hi ka sawi nasa a. A chan chu kan ram a ti buai lutuk a, chumi tan tih loh that zia maw? Tih loh that zia te hi ka sawi nasa a, hei keipawh fiamthuiin ka ti thin a, eng nge ni han sawi zawk thei a, tun inter department ah khan Pathian leh tanpui te zarah mix ah kan cham a ni chu Mizoram pumah maw? Fiamthuiin ka ti thin a. Chuta ka hmuh chhuah pakhat chu tleirawl lai atanga zuk leh hmuam lo tih loh hi a van tha em. Kan inkhel nasa lutuk a, chuap kha meizial khu leh thil dangin a lo ur loh kha. Mi hah khan kan la hah lo thin nih chu maw. Eng nge ni min pu nunpui inkhel a thiam an ti ngai lo. Sawpa saw a chau thei lo nia ti thin. Chu chuan hmana kan tih loh kha ti hian a lo kal ta a ni. Tin mahni pawh blood donation kum 20 tling hma khan thu min sawi tir a maw? Ka haw hnu a lawmna deuh ka nei nih chu. An ka thu kha chu ka han sawi mai a, i life skill min sawi tir a ni. Ka sawi hnua ina ka thlen a ka ngaihtuah chu khami sawi tur khan ka tleirawl lai tang ka lo insumna kha a rah a lo lang chiah. A lo van tha em? Kar hmasa ngei chu ni la, min sawm dawn miah lo. Chuvangin Pathian leh ram tana kan lo insir a vawn hlui aw. Tiang chi maw? Chuvangin khatiang a lam thu kha keimah chuan ka keng nasa a, tin kan future kan nei, kan la tha dawn. Tin rawngbawltu pawh tunah tunlai phei chu KTP hruaitu pawh vision mumal nei rawh u, kan nei angai. Kum sawm KTP hruaitu ka ni tih ringawt hi tawk lo a nia. Enge thlen i tum? Rawngbawltu tunge nih i tum? I rawngbawlna chuan tunge lo pan thin che? Tah chuan nangmah theihna kha phai chhuak nasa rawh. I khawvela kan dam chhung hian ho i tangkai nasa ang u. I KTP ah pawh hei kan sawi chu thil tha tih atan Krista Isua chuan siam awm in ti. Pathian khan eh ka chhan dam cheu a thlawnin thil tha hi chu i tih ve tur hrim hrim a ni a tihna a ni lo. Pathianin thil tha tih hi tha ti lutuk a, i dam rei ber dan tur chu mi chunga thil tha i tih hian. Mother Teresa thi daih tawh mahse i thinlungah la dam reng. Chuan Pathian hian kan dam reina turin thil tha tih min lo ti a ni. Chuan i tuk lam ni lovin a lo tha em a tih zawng hei mi vak motivate a thil tha tih hlut zia lam ang chi te kha keimah chuan ka sawi nasa ve deuh. Kan thlirna kha tarmit te kha kan thlak zeuh a kha ngai a. Aw e thil thlirna chu mind management hi tunlai chu pawimawh ber a ni. Hman chuan time management kan ti a tun chuan mind zawk hi kan ngaihtuahna kan manage thiam chuan hmanna tur kha tam lutuk a chuan kan mind kan manage chuan time a rawn keng tawh zawk. Aw, chu chu pawimawh chu khatiang zawng kha kan rilru ngaih tura kan suk thlek tih changkan te, tih ropui te. Mahni South Korea min lo kal a, an in eng nge an rawn kal chu a chu chhan an ti a, kei chu kan mission ber chu khawvela Pathian thu hriltu lar chher an ti. An vision kha a lian lutuk chu keini chu branch khatah thusawi kan hreh ngawih ngawih. Ram tan chu chu nih ka tum tih hi awm a tlem lutuk anih chu Pathian hman ngei ngei turin ka inbuatsaih dawn tih te hi tlem lutuk chuan kan vision hi KTP hruaitu te kohhran hruaitu te lehkha zirlai te pawh hian vision ropui tak kan nei ngai kan ram hi tuna ka pawm thar tur phei chu ka dam zo lo tih ka ziak a maw ka chu mi an chhiar hun a ri hat in ka ring a ni a chhan chu thil tam tak a awm dawn a ni. Chuvangin kei chu heng a chutiang kara dam ai chuan Patmos thlir kara mala ril tama thih ka thlang zawk tih vel a awm dawn a ni chu maw. Khang ang chi tum kan nei kan ram te kan siam dawn a nih chuan chan a ngai a ni a tiang zawng kha infuihna lam hi keimah chuan ka ngai pawimawh khawp mai. A ngaihnawm hle mai khang zawng zawng kha. Motivation chu ni sa hrim hrim a, eng nge tih thin tih pawh kha ngai lutuk pawn a lang tawh lo tunah khanin kha kan sawi a, a lo kal leh tur a te nen lam khanin kha kha nghahhlelh awmin ka hria. Tichuanin kha a ngaih pawimawh zawng te kha lampang kha chu hun a kal deuh tawh avangin kan duh tawk ang a, zawhna pakhat chiah zawh chak em em che ka nei a, chu chu gender chungchanga ngaihdan hi ni ta nen i. Recitation ah khan kan hmu a, siam loh dana awm chu tuai ang awm la tih te kha a awm ta a ni tawh. Kha kha ri hat mai a, kan he lamah chuanin kan nui a kan ti bawk bawk a, marawh chu thenkhat tan chuanin huat thla la deuh te kha a awm tel ta a ni. Khalaiah tak khanin eng nge pawm dan nghet deuh mai neih hi ka ring a, tin science atang pawn a nih te kan lo ring ngawt a, kan lo hmeh zawm che ni chu maw science mi nihna laia. Tin, Pathianin Bible atang pawn a nih te kan ring deuh a, hmarawh chu chulai taka chu nangmah sawi ngei a kha hluin ka ring a, chu chu kei nena kan lo teh kha kha gender chungchanga i pawm dan hi mipa leh hmeichhia tih ngawt mai ang deuha kan lo hriat a hi min han sawi zau sak chin teh. Ni tawh. Kha khat chu ka rawn kha hlawh khawp mai a, i nia lo na hret te pawh ni maithei a, ka mitthla zawk chu ka ziah lai tak chuan kha hmanah a thusawi thin a. Tuai harhna chang An awm a hnute a tia an lo sawi a an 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 tihian a awm leh thin a ti hian a ti leh thin a tiang deuh lek an sawi thin idea atang ka ni kha kha ka rilruah an mahni zut tih nat tumna lam a ni miah lo ni. Khami tang khan keimah zawk hian khami zirna kha ka ngah ta a ni. Tia pawh ka theih ang tawk tawkin chu lehkhabu pawh a buin ka siam dawn a nih chu maw. I tuai te pa til te emaw hemi mawngkaw hur te hei Pathian khawn azar ka kawm ve nasa a ni. Tuna keimah ka stand tak chu Bible leh Kohhran thurin hi ka stand a ni. Tah chuan keimah ngaihtuahna chuan tuai leh pa til hi Pathianin a siam a ni. Chu chu tuman inthlahrun loh tur. A chhan chu. Chhandam turin engmah harsatna awm lo, Pathianin duh taka a siam a ni, a ropui nana a siam a ni. Amah erawh chu mawngkaw hur. Mizo hian i mawngkaw hur opposite hi kan nei lo va niin ka hria maw? Mawngkaw hur kan nei a mahse gay kan nei, lesbian tawngkam kan nei lo a. Chu chuan tuai leh pa tih hi kan hmang ta a ni. Tuai Pathian tih ka hre teuh mai. I pa til. I khatiang practice lo tha deuh deuh pawh ka hria. Chuan a tawngkam hi him lo ni hei hi chu. Chuvangin tuai leh pa til tih hi gay leh lesbian sawi nan hman loh tur. Tah chuan a nih mahse lesbian kan nei si lo a, kan phuah chawp ta ti mai la hei kan hman zel duh chuan thu hran a ni ta. Tah chuan mipa kha mawngkaw hur a nih chuan a hmeichhia chu a si si hur a nih hi kan ti a. Chutah kan sawi dan chu mawngkaw hur leh si si hur hi Bible in a khap. Pathian in a khap. Chu Bible ah pawh refer tam tak a awm a tin nupa chungchang dan bu bung ngana age na pahnihna ang in ka hria. Tah chuan khang inkawp loh chi inkawp chungchang inkaihhruaina kan nei. Chung an awm nih chuan thu nun thei an ni. Chuvang chuan chu chu kim chu ka stand a ni ta a ni. Chuvangin i keimahni kan behavior ah khan khatiang chakna lo awm a nih khan sual a ni lo. Thinrim chakna pawh kan nei lo. Tual thah chakna pawh kan nei lo. Kan man chhuah chiah khan sual a ni. Chuvangin khatiang ang i lo nei nih pawn inthlahrung suh sual a ni lo. Mahse i practice chuan kha Pathian duh lo zawk a ni. Tih lam hi keimah chuan ka sawi dan. A ni ta a ni. Amah chu kha entir nan genetics a nia ka tuai a, ah eng nge ni ka pa til a, an chuan ka duh tawkin ka awm thei nih chu tih kha a ni chiah bik lo deuh kan ti tel bawk a ni. A chuan chu keipawh mi thinchhe deuh ka lo ni thei a, pakhat khan e kei chu thinchhe thlah ka nia tia min ang khung vek chuan ka genes a nia Pathian min siam dan nia tih ngawt khan a nun ho nan tangkai miah lo. Khatin chuan thenawm pang e nipui tual that thlak an nia a rawn tih phei chuan buai vek a ni mai. Chuvangin kan jeans a a tha lo te ben hniam ngai awm erawh chu Pathian thlarau zarah leh bek bek kan tum tur a ni. Tiang zawng hi keimah chuan ka zirtir dan deuh leh ka sawi dan chu a ni ber mai. A pawimawh khawp mai. Chu chu kha recitation lo en te pawh khan kan tuna mi hi kan Hriat chuan kha ngaihdan dang daih mai kha rawn chhuak ta a ni. Keimahna kan lo thlirpui chhuak dan chu science mai nia, Y chromosome chu X ah pawh inlet eng ang pawh ni se hnute tui nei dawn lo. A nih takah chuan rai ngawt dawn lo kha kha. Mipa leh hmei hnute chu kan nei ve ve a, mahse hmeichhia ina hnute tui an neihna lobules kha an nei lo a ni. Khang zawng zawng pawh hei kan sawi hman lo ang a maw? Khang kha scientifically pawh khan a dik chiah chung te chu ka ngaihtuah thleng vek tho a maw? Ka laia kha A dik reng. Sawi belh chu ka chak lutuk a mahse thui kha ka hlau deuh a. Chumi piah lamah chuanin tuna sawi ang khanin ngaihdan felfai tak Pathianin a ropui nana siam vek kan nei tih kha a lairil zawkah chuan a awm a ni tih laia kha. An tawngah chuan Missio Dei an ti a, Missionary God a ni. Tu tan pawh Pathian hi pan hriatna tur a awm lo. Mit zawng zawng tu pawhah hian kan tel vek. Sek deuh gym kal leh Ban puam nei mang lo keini ho hi mipa kan ni vek a, tu pawh kan tel. Chuan Pathian thil siama a khawngaihna dawng tur hian inthlahrun loh tur. Missio leh missionary God alawm kan nei. Pathian hi a bula kan awm loh hlau reng reng a min thih chilh tu a ni. A dik khawp mai. Tichuan a tawp kan lo hawi tawh ang a, zawhna phei chu tikhan khami chinah khan kan rek bung rih ang a, Pu Nunpuia hun tha tak mai min pe a, ih kan lawm em em a, Ramthar Veng Kristian Thalai Pawl te chungah lawmthu kan sawi a, hun hlu tak min pe a, a tawp nan tak tak eng emaw thalai te fuihna thu emaw ih sawi fo va, chungah chuanin i ngaih pawimawh deuh min han fah duh ngei a ni. Kan sawi hnem tawh viau tawh a, a tawp nan te chuan. Mizo thalai te hian tih tak zet na hi i i nunpui zel tiang u tih hi ka rilru lian tak chu a ni. Engkim hi kan ti vek mahse kan ti tak zet lo deuh vek hian ka hria a nih chu. Kan inkhawm a, rilru pe vak lo in kan inkhawm. School leh college kan kal a, thiam tum lutuk lo in kan va kal leh. Chuvangin kan tih apiang hi eng field ah pawh Pathian kan biak chuan be tak tak ila. Bible ah hian Isua hian a sawi nasa lutuk a tih tak meuhin tih tak meuhin tih tak zetin tih zan vawi 77 chuang a sawi a ni. Isua hi mi ti tak tak a ni. Kan zui hi a ti tak tak bawk a, i ti tak tak ang u. Kan comfort zone chhuah san hian rawng i bawl ang u. I kan ti rau rau a nih chuan Chuangin Mizo thalai te eng kawngah pawh kal ila vision mumal tak thlen tum mumal tak hi nei ila tichuan chumi chuan min khalh sela tak tak chuan zu kan la in te meizial kan la zu te drugs kan la ti te hi chu vision a neih loh thlak ka ti maw vision mumal tak nei ta chuan a uiawm ngawih ngawih kha tiang tih te kha tiang a in phuar tir kha a uiawm a phal awm loh ka ti chuan vision mumal nei ila ti tak tak ila. Tah chuan kan ram hi kan siam ang, kan nun pawh kan siam ang, kan family pawh kan siam ang, kan economic pawh kan siam ang. Chuvangin ka lo chah duh chu kan ram hian ho thalai hman tlak ni turin buatsaih ang. Thalai hman kan tam a, tlak loh kan tam a ni. Thalai hman tlak ni turin kan ti piang i ti tak zet ang u. Tah chuan keimahni kan ngaihtuahna te Pathian nen phei chuan kan ram hi kan siam thei dawn lutuk. Kristian ram hi hmuhsit awma kan awm lohna turin taimakna thawh rim a ni. Kan tih piang hi ti tak tak inkhawm chuan inkhawm tak tak ila lehkha zir chuan zir tak tak ila ngaihzawng nei pawn nei tak tak ila kan tih piang hi serious takin rilru pet takin ti ila chuan kan awmna hmun apiang kha hmun nuam ber kan siam thei. Khuarina kan kal pawn zai tak tak ila engkim hi chu chu tunlaia Tangkai leh tul ka tih em em chu a ni. Chu chuan kan tih taka vision kan neih chuan heng keimahni min bawitu hi chu a ho kan ti ngawt ang. Ani chu vision kan neih chuan keipawh vision pakhat ka la nei a ka hei ka pension hma hian eng emaw nih ka la tum a ni. Chu chuan mit mi ti chak thin, hrehawm tuar kha a ti nuam thin. Tunlai tam tak chu kan soft lutuk a nih chu. Thi dei lan mai lawm. Ka ti dam lo daih ila ni lam awm lo ila inhlim zawk ang ti kan ti a maw? Kha lam kha a ni lo. Chuan project te nun kan nih chuan thil hrehawm tur kha nuam a ni. Chuan kei chu hrehawm hlek dawn chu kan peih lo. Ngaihtuahna tak tak seng hian thil ti ila hrehawm hi a nuam. Isua a tuarna kawng kha a inchhir ka ring miah lo. A chu a vision a tha em a lo. Min chhan dam a tum em a, a kal miah miah mai a ni. Chutiang chuan thalai ti tak tak ti tak zet hi kan ram hian haw u i ti nasa ang u. Ti lai kha ka sawi chak ber mai a nih chu. A pawimawh khawp mai. Chu chu tunlai thalai tena kan mamawh em em a nia. Tun hma khan kan pi leh pu te hun ti tawh mai la, kha chuan an lo nei thin a ni. Lehkha thiam hmasa te tum zia te. Mizo fate u finna zawng ula in theih tawp in bei rawh u tih hla te an lo in motivate nasat zia kha tunlai thalai te hian kan pha lo em em tawh zirna lamah te thil dangah te pawh rawngbawlna lamah te pawh. Pakhat chiah ka lo inrawlh aw sawi tawh nan aw khalai kha tunlai ka research ve deuh hlek sawi chak ka nei nih chu. Chu chu mahni a tleirawl a thu ka sawi dawn a mi hlawhtling te chanchin ka chhui ve a ni. Tah chuan IAS direct recruitment hi Mizoramah hian Mizo 44 an awm tawh. Chuta Mizo 44 zingah chuan Mizoram pawn heng Mizo si maw Manipur te, Shillong te khang kha sawm an awm. Chuan Aizawl a piang leh sei leh Aizawl mi leh sai sawm an awm. A bak 24 chu Zokhua mi vek. Chu chu ka hmu chhuak ta a ni. Ngati nge chung ho chu an nih. A dawt leh chuan Ka tui zelah Synod Moderator ho ka chhui ve leh ta a ni. Pastor hrim hrim ni lo Moderator ni chin kha. I nikumah khan kum zana Synod kum zana kan lawm. Synod kum za chung khan Moderator 73 an awm hman. Chung zinga sawm chu Sap Missionaries ho a ni. A bak pathum chu Mizoram pawn a ni. Aizawl a piang Seilian chu pathum chiah. 57 chu Zokhaw vek a mi a ni. Chuta ka rilru a lo awm tak chu thawhrimna leh retheihna te in a hrual hian Tum ruhna a siam. Min lo hrual puitling a nih hi a. Chuvangin tih tak zetna te, harsatna te hi chaw an lo hmang nasa kan mi hmasa te hian. Ti kha hei ka zu hmu chhuak theiin ka hria maw? Khalai kha chuangin Aizawl ami te pawhin ṭan tur kan ngah. I tunah chuan uai uai leh engkim kan ei thil hi eng kan soft lutuk tawh a ni chu. Khalai khan thingtlang mite kha rawngbawlna leh IAS India rama hna sang ber chelh ho kha thingtlang thawhrimna leh thlan tuina a fuih te a ni vek. Chuvangin taimakna hi Pathianin mal a sawm nasa lutuk tih tak zet na lai khan hei kan sawi belh chak zawk a nih chu. A pawimawh lutuk chu chu thalai te i helaiah tual chhungah thlamuang deuhin kan awm a, eng vak kan ngai lo a, kan ngaihtuah lo a, mahse kha kha tawk lo a ni tih ka chiang em em a tunah khanin chu chu engpawh ni se kan duh tawk ang a, i hun hlu tak senga hun rawn kan pui vang lawm thu kan hriat nawn leh che a, kan sawi tak te kha a ngaithla te tan Pathianin mal a sawm ang tih beisei ila nang pawh i rawngbâwl leh zelna turah i duhsakna Kristian thalai pawl ram thar veng hian duhsakna kan hlan mawlh mawlh che a ni e. Ka lawm lutuk e. Tikhan i nge nei kal leh zelna turah tikhan duhsakna ka inhlan mawlh mawlh chungin kan hun ti tawm mai ang aw. Umm, e kei pawh ka lawm e.